Labour, Employment, Skill Development and Entrepreneurship leh State Department hmalakna te hi mipui tan a tangkai a, hman tangkai nghal mai theih te an ni. Leh State Department hian mipuiin a an chhawr nghal mai theih tur scheme hrang hrang an kalpui zinga hlawm lian te hi lo bel chiang ila. Mizoram Building and Other Construction Workers Welfare Board, MBOCWWB, hi construction work leh a kaihhnawih kum khata ni sawmkaw chin thawkte tana hamthatna hrang hrang dawn theihna a ni a. Member ni tura inziah luh nan hian registration fee cheng 25 leh monthly contribution kum khat atan cheng 120 pek a ngai a, kum thum thleng registration hi tih lawk theih a ni. Membership fee hi kum tina tih nun zel ngai a ni bawk. MBOCWWB member te tan hian hamthatna tam tak buatsaih a ni a, hmeichhia member ni te tan nau neih lawmpuina cheng 10,000 an la thei a, hei hian nau pahnih neih thlengin a huam a ni. Member kum 60 a tlin hunah thlatin pension cheng 1,000 an la thei ang. Pension la thei tur hian kum thum tal member nih a ngai bawk. Member nupui pasal nei te tan inneih lawmpuina cheng 10,000 thleng dawn theihna a ni a, an fate pahnih inneih lawmpuina pawh cheng 10,000 thleng lak theih a ni bawk. MBOCWWB member te hian an fate zirna atan an zirna milin tanpuina an la thei bawk a ni. MPEX portal hi hna zawng lai leh hna nei mek te tana inziah luh theihna online portal a ni a, hemi kaltlang hian mi engemaw zat in hna an hmu tawh a ni. E-Shram, He portal hi mahni kut ke a eizawng unorganized worker ten hamthatna an dawn theihna tura siam a ni a. Common Service Centre, CSC, kaltlanga inziah luh tur a ni a, he E-Shram portal ah hian mi singruk sanga chuang lai an inziak lut tawh a ni. E-Shram portal a inziak lut te hi kum 60 an tlin hunah thlatin pension cheng 3,000 an la thei ang a, accident avanga ramtui lei loa an awm a nih chuan PMSBY atangin cheng 200 thleng an dawng thei ang. Skill Development hrang hrang Leste Department hnuaiah hian kalpui mek a ni a, Long Term Training hi Government ITI-ah kalpui a ni bawk. ITI hi Aizawl, Lunglei leh Siaha ah te Leste Department hnuaiah hian a awm a, thiamthil hrang hrang zirna hmunpui a ni. Short Term Training pawh scheme hrang hrang hnuaiah kalpui mek a ni. Trade 120 chuangah training hi kalpui mek zel a ni bawk. Le State Department hian Skill Development Training buatsaihna avangin Mizoram leh ram pawn, foreign, te thlengin thalai tam takin hna an lo hmu tawh bawk a ni. Employee State Insurance Corporation, ESIC, hi Private hnuaia hnathawk ten hamthatna an dawn theih nan Indian sorkarin Employee State Insurance Act, 1948 hmanga a siam a ni. He scheme hnuaiah hian sumdawnna hmun hrang hrang, hotel, thingpui dawr, chanchinbu chhutna, cinema hall, zirna in, dawr, damdawi in te leh a dang te, mi 10 aia tlem lo hnathawktu awmna te an inziak lut thei a ni. ESIC a inziak lut te hian hamthatna tam tak an dawng thei a, a thlawna damlo enkawl thlengin he hamthatna hian a huam tel a ni. Heng scheme hrang hrang kan sawi te bakah hian Lesde Department hian scheme tha tak tak a kalpui mek zel a, hriatchian duh leh zawhfiah duh nei te kan awm a nih chuan Lesde Office, Meneko ah hian office hun chhungin zawhfiah theih reng an ni e. Sangte, in in entir ve mi? Aw, hei i thianpa hi doctor ten zai ngai mai thei ang tia, a lo serious ve deuh tawh a. Damdawiin in pan vat lo mi? In enkawlna senso hi ni, amah hi inthlahrung thin a. Keini ni tin a inhlawhfa thin tan Mizoram Building and Others Construction Workers Welfare Board a kan inziah luh hian hamthatna tam tak a awm asin. Membership fee pawisa tlem kan pe ve a, damloh nikhua leh tawhsuah tawhpalh nikhuain hamthatna tam tak a awm asin. Chutiang te lo awm a ni maw kan lo hre ve ngai reng reng hleinem, kan pa chu ka lo hrilh ve nge. Damlo leh chetsual tawh pala hamthatna awm te, member chu chetsual vang emaw, natna khirh tak tawka damdawiin a dah luh a nih chuan a luh ni atanga chhiarin nitin cheng 1,000 zel a dawng thei ang. A dawn zawng zawng hian kum khat chungin cheng 50 a pel tur a ni lo. Natna khirh khan chi hrang hrang vei member te an inenkawlna senso atan cheng 500 pek thei a ni. Hei hi one time payment tur niin hemi bakah hian medical benefit, board in a kalpui pangai pawh a tel thei ang. Damdawiin chhuah atanga thlaruk chhungin dil tur a ni. Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana, PMMVY, scheme hi i lo hre tawh em? PMMVY hi nau pai leh nau pawm te tana hamthatna a ni a, cheng sang ruk thleng dawn theihna a ni. PMMVY in a tum ber chu nu ten nau an pai laia an hriselna ngaih pawimawh leh naute hrisel taka neih hi a ni. PMMVY hamthatna dawng thei turin Aganwadi Centre hnai berah lo inziak lut la. Hrisel taka nau i paia him taka i neih theih nan PMMVY hi lo hmelhriat ve rawh. Zawna chhungkua te chibai kan buk a che u tun thumah hian mipui tana tangkai tak mai hriselna lam kan hawi dawn a, hei tunlaiin ah tar leh kum tam lam te ah natna tur chauh maw kan tih lung natna lam te hi thalai te ah pawh a tam tawh em em mai a, heart attack te kan tia lungphu chawl a thi te Hei sawi tur te kan tam chho zel emaw tih tur a ni a, chutiang karah chuan tun tumah hian Mizoina doctor kan neih, hetiang lama doctor kan neih thiam leh tha ber te zinga mi kan rawn kawm dawn a, mipui ten inhlawkpui ngei pawh kan beisei a ni. Doctor Vanal Malsawm Dawngliana a ni a, ani hi super specialist cardiology a ni a, interventional cardiologist a ni bawk a, nakinah kha te pawh kha chiang zawkin kan la zawt fiah ang a, tin kan inkawm tak tak hma kan sawi duh chu Mahni lawkah khan thenkhat chuanin social media lamah te pawh kan lo hmuhin ka ring a, Mizoramah a vawi khat nan hei bung thar min kalpuitu te an ni a, Doctor MS a te hi open heart open heart surgery ngai lovin heart valve an thlak tih te kha kan lo hmu chuai chuai a, kha te pawh kha Mizoramah a tum khatna a nih bakah North East ah chuan kan lo hriat danah chuanin hetiang ti thei tlem te zinga mi hi an ni a, chute pawh chu chiang zawka inzawh chhuah te pawh kan tum dawn a, a hmasain Doctor MS a chibai le. Aw, chibai le. A natna tak tak lo chian hma khanin ih ka sawi tak ang khanin i educational background hi hriat chian hmasa ka chak awm ka ti a, ih i zin kawngah pawh hianin leh tuna ih i thlen chin pawh hi chhuan awm tak mai a nia, chuvang chuan kha kha hriat chian hmasa ka chak awm kan tia, nangmah tul i tih chin kha khawngaihin ih min hrilh hmasa la tiraw? A hmasa in Zonet chhungkua te hei keini min rawn kawm ve turin rawn kal hi lawmthu kan sawi hmasa duh a, ih kei hi hna thil khaw chhuak ka nia, tunah hi chuanin ka nupui leh fate nen mission vengah kan cheng a, educational background tih khanin Mizo medium atanga zir chhuak ka ni a, pawl khat atanga pawl sarih thleng kha Hnahthialah ka zir a. Chuan class eight atanga class 12 thleng kha Baptist Higher Secondary School Serkawnah hostel-ah ka awm a tikhanin kan zir chhuak ve a. Tichuanin ka sawi zel dawn nge ka hre lo a MBBS ka zir chhuah vel kha. MBBS hi kum sanghnih paruk khan ka zir tan a, eng nge Engtia ka sawi ang, kha khang hunlai kha chuan NEET ang khan a ni ve lo a, State Technical Entrance kan tih kha a nia. Chutah chuan chumi kal tang chuan Mizoram quota khanin Maharashtra ah Wardha hmunah ka zir ta a. Chu chu Mahatma Gandhi Institute of Medical Science kan ti a, MGIMS a short form chuan kan ti a. Tah khanin kum nga leh kum nga leh chanve internship nen chuan a nih chu maw. Kum li leh chanve kha a course ang kha chu nia kum khat kha internship kan ti a, kum nga leh chanve kan Kan zir a nih chu. Chuan MD medicine kha khami ka zir zawh khanin MBBS kha Bon Rural Service kan tih kha ngai avangin Synod Hospital ah kum khat kha ka rawn thawk ve leh lawk a. Chuan khami zawh khanin ka MD zir dan pawh hi kawng a thui ve reuh lutuk a. A thui a thui lutuk ang tih ka hlau deuh hlek a, amaherawhchu kan sawi ang a. Kan college ah khanin hei tu exam entrance exam ngai lo hianin system kha dang deuh hlek a kan college kalna kha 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 ka zirna chhan ania MBBS ah pawh khanin MBBS ah khanin ih Mizoram ah khan pathumna kan ni ve anih chu maw chuan chuan option kha tam ve anih chu kan kal theihna tur ang kha chuvangin thingtlanga medical college hmasa ber a ka kalna chhan kha awm ve anih chu chumi ka zirna chhan a chu ka zuk kalna chhan a chu ih Khawpui dangte ai ka thlan a chhan chu chumi PG entrance ngai lova direct a PG kan specialist maw Mizo Mizo tena kan hriat thiam dan tur chuan specialist kan tih ang chi kha enge a direct a zir theih anih avang khan khami college ah khan ka zir ka MBBS pawh kha ka zuk zir kha ania. Chuanin rural service Serkawn hospital a ka zir zawh kha ka tih zawh khanin ih Kan merit list first year atanga kan final year thleng first year to final year kan merit kha kha kan mark kha an belh khawm ta vek a khami combination a tih that dan a zir khanin rank khan siam leh ta a nih chu. Chuan khami kan tih that dan a zir khan seat kha kan hmu leh ta a kan tih that deuh leh seat tha kan duh zawng kan thlang thei a kan tih that vak loh chuanin midang thlan hnuah te khanin kan thlang thin ta. Chutiang chuanin ih MD medicine ah khanin. Durtlang atang ka zir kan kan enge bond service kan tih zawh khanin direct in medicine ka zir ve thei ni chu maw kan college ah khan general quota in ST quota I ti tha khat viau a ni maw? ST quota tel lo khan general quota khan ka zir ve a kan kan rank chiah kha sawi thiam a harsa thenkhat kan thian thenkhat te kha hei all India lama min kalsan te khan awm avang khanin top ten ah chuan kan lang ngei kha ngai kha tiang ang kan duh ang zawng thlang tur kha chuan maw chung zingah chuan ka tel ve a ni chu chuanin medicine kha kan han la a kan college ah chuan M_B_B_S ka zirna college ah chuan maw amaherawh chu NEET kha khang lai khan a awm tan chho tawh a ni NEET tur khan ka in prepare ve tho a ka exam bawk ta amaherawh chu NEET result chhuah hma khanin Khami enge Warda khan medicine kha ka zir theihna chance kha a rawn kal hmasak avang khan ka zuk zir phawt a ni. Amaherawhchu thla khat vel ka thaw hnuah khanin kan NEET entrance PG NEET entrance kha a rawn chhuak ta. Tah khanin Pathian khawngaihna zarah result duhawm tak ka nei vel a ni chu maw. All India ST ah khanin pangana ka ni ve leh hlauh a. Chuvang chuanin college tha zawk te ka hmuh ka beisei avang khanin Ka kan college kha medicine kha ka ka chhuahsan a chuanin Mizo ah phei chuan a ti tha ber i ni em? Ni ve e, ka ni ve maw? Nia, Mizo zingah chuan khang hun lai khan ka ti tha ber ve a. I chuan chumi chumi hma khan khami hma khan kan ka keima khami entrance result nei hma khanin kan senior te ah ti mai ang maw? Top ten hi kan la awm lo maw ni aw ka ti a. I a ti tha ve ber pawh kha ka nin khang hun lai kha chuan ka inhria a. Amaherawhchu kan hnuah kha chuanin kan naute ho junior te pawhin kan record te kha chu an rawn break tho a, rank hnihna te rank thumna te rawn nei kha chu an awm ve leh tho a. Amaherawhchu khami kha hun lai chinah te kha chuan a ti tha ve ber pawl kha ka lo niin ka hria ka hriat sual loh chuan maw. Chuan ih vanneih thlak takin ti mai ang a tawi zawngin MD medicine tho chu ih Maulana Azad Medical College kan tia New Delhi ah maw India rama doctor ho chuan an hre vek ang Maulana Azad Medical College MAMC MAMC kan tia mai chu chu college top 10 ah hi chuan top 5 ah a lang ve reng thin medical college ah chuan maw chutia ber te zinga mi pawh ni ka hria te rawh kan hria sual loh chuan a lar ve ang reng a chutiang ah chuan ka zir ve leh thei ta hlauh a ka lawm em em a chuanin kum thum ka zir zawh hnu khanin NEET S NEET SS kha super speciality kha Kan han bei chho ve leh a, amaherawh chu chumi hma chuanin kum khat kha Serkawnah Baptist sorry Christian Hospital Serkawn maw Lungleiah khanin kum khat kha ka va thawk ve leh a, khang hun lai khanin eng nge medicine doctor te an lo nei remchang lo a mamawhna kha a san avangin ka va tanpui ve leh lawp lawp a tichuan kum khat ka thawh hnu khanin NEET super speciality zir tur khan ka inbuatsaih vel a ni chu. Tikhanin ka hna kha ka bansan a, hna ka bansan a, ka nupui te nen Aizawl lamah kan phei leh a, ka in prepare a, hna thawk loin kum khat dawn chuang hna thawk loin maw in prepare ringawt khan ka awm a, chuanin NEET super speciality, NEET SS kan tih kha ka exam ve leh ta. Chuan Pathian khawngaihna zarah Gastro, maw gastroenterology pumpui thin tih vel nen chu maw hei chu kawng atang hetah ril thlengin khatiang ang lampang enkawl theihna leh cardiology subject lung lampang subject maw khami pahniha khanin ka exam ta kha kan hun lai khanin subject pahnih chiah exam a pek theih ta chuvang chuan khami pahnih kha ka thlang ta a nih chu maw. Khami super speciality ah khanin hemi tribal quota kan tih ang hi a awm tho em nge general tawpin? Awm tawh lo, NEET ah hi chuanin super speciality ah hi chuanin awm tawh lo a, chuvang chuanin hei kan keimahni suah chhuah ve liau liau a kawng a sak a chuvang chuanin ka hna ka bansan a maw ti tha tur kha chuanin a hma pawhin vawikhat ka lo exam tawh a mahse hei kan tling tho a ni amaherawh chu ka duh ang reng kha ka hmu lo a ka duh ang subject te tin ka duh ang college kha ka hmu lo a ni chuvang chuanin Ti tak zeta han zir that leh a ring tha zawk nei a, khatia mahni duhna hmun te han zir theih a ka duh vang khanin ka hna pawh ka bansan a, ka in prepare tawp a nih chu maw. Chuan Pathian khawngaihna zarah chuan gastroenterology leh cardiology ah chuan ka tling kawp ve ve ta a. Gastro ah hian 72 na ka nia India ramah khan maw chuanin cardio ah hian ka ti tha lo zawk a, a top 100 ah ka lang chiah chiah a 90 pakua na ka nia, amaherawhchu tihian cardio chu kan han Thlang ta zawk chu ni hi. Eh, India ram pum ngaihtuah chuanin chu i zin kawngah chuanin i ti tha hle mai a, mahse zawh chak che ka neih chu engvai nge gastro aia cardiology i thlanna chhan laiah kha zawh che kha chak awm hriat a chak awm. Nia, chumi i zawhna engah chuan thil pakhat kan chhang reng a, medicine hrim hrim hi ka tui ni chu maw kei chu. Ka MBBS zirlai tang tawh khanin medicine top hi ni mai kei chu surgical branch kha ka tui lo hrim hrim a maw. Kan professor ho ten smart em em a medicine kan teaching reng reng kha hi hria em ka tui a nih chu ka second year ka ni tang khan ka tui tawp a. Chuanin MBBS ah pawh khanin medicine subject bikah ka topper. Chu chu kan sawi ve hrim hrim. Chuanin Medicine zir chauh kha ka tum a ni chu maw? NEET super speciality tih vel te kha ti kha ka rilru a awm ngai lo hrim hrim a hma hianin ka duh tawk a nih chu. A chhan chu kan zir chhung hi a rei ve a nih chu maw? Kan in prepare chhung nen MBBS ah kum nga leh chan ve ania, kum khat ka thawk a, kum ruk chuanin ih specialist kum thum kan zir leh kum sawm dawn chumi hnuah kan han thawk leh a tih khan tin super specialist kum thum a ni leh ta maw kan zir chhung kha. Ka rilruah khan medicine kha ka duh tawk a nih chu ka tuina ber a ni bawk a. Amaherawh chu Mizoram hian kan mamawh ve riau in hriatna kha ni chu ka thiante tam tak kha an han in prepare a, ka batchmate tam tak te kha an tling ta sup sup a nih chu. Chuvang chuan a hma kha chuan ka in prepare pawh ka tum lo a, khatia medicine practice mai tum kha ka nia. Khang khan ka thiante I khan min cho chhuak ka tih rualin ka han lungleh te khan han thawk a, i lung lampang enkawl tu kan neih tlem zia te, tin lung kher lo pawh super specialist hrim hrim a i doctor kan la neih chau rau zia te ka hmuh khanin i ka thiante min motivate na eng ah a ni chu maw tiang khan tangkawp vel a nih chu, chumi vang chuanin super specialist ka zir leh chan a ka nei ta. Cardio ka thlan zawkna chhan kha chu. I gastro nen khan ka zir chak vek a medicine branch hrim hrim hi ka sawi tawh khan neuro ni emaw gastro ni emaw cardio ni emaw rheumatology ni emaw ka tui ve tawp a keimah tui tui hian ka thiam emaw thiam lo emaw i engpawh kha laila i ka enge ka zir chhoh theih vek ka ring a ni amaherawhchu kei kena cardio ka lakna chhan kha chu enge Mizoram ina kan mamawh ber a ka hriat a hun lai maw a hun laia kan mamawh ber a ka hriat avang khan Ka zir ni berin ka hria. Umm. Ani leh tikhanin i zawh khan super speciality i zawh khan i cardiology super specialist chu Mizoram ah i engzah na. Aw senior pakhat kan nei a maw civil hospital ah Doctor Lonsi a awm a chuan a dawtah kha chuan keimah kha ka ni ve ta mai ni chu chuvang chuan Pu Lonsi te an indaih loh em em a an aw enge an hna a tough em em a an khawngaihthlak a chuvang chuanin mipui demand mamawhna kha a tam si a. Chung tiang vel vang te chu niin ka hria, khan han zir chhoh na chhan a hi maw? E, Mizo zingah pawh a hmasa zinga mi i lo ni reng mai a. A nih leh, hei nachina ka sawi tak ang khanin introduction ah khan interventional cardiologist te pawh kan ti a. Khami kha i chiang zawkin min hrilhfiah thei a, mipuiin a kan hriatthiam theih nan. Nia, i medicine branch ho hi chuanin hei inzai hi kan ti vak lo a nih chu maw? Amaherawhchu chu keini super specialty level ah hi chuanin intervention kan tih ngai a, chu chu hei inzai, inzai kan ti dawn nge nia nga i minimally invasive Hei inzai hawn pui pui ni lo maw? I thisen chhuak deuh puat puat ni lem lo. Awm zai hawn tih ang vel te leh pum zai hawn tih ang kha tiang ni lem lo va. Hetah eng nge needle hriau hmang a, ti mai ang maw? Hriau hmang leh catheter kan tia pipe te hmang a i lungzaina ang chi kha keini chuan kan ti ta ni chu keini cardio ho ah chuan maw? I zawhnaah khanin kan danglamna chu cardio ah pawh hianin hei khami khatiang ang inzai lampang inzai tih khan Mizo tawng chuan a fiah ber avangin ka sawi mek a ih inzai lampang ni lo damdawi lo enkawl maw khatiang non invasive kan tia non invasive non invasive cardiology khan awm ve tho a ni chu cardiologist kha chung ho chuan damlo te kha an lo en a an natna te an lo hre chhuak a maw tikhan treatment te an pe a amaherawhchu damlo thenkhat Engtin heart attack ang chi te rang taka zai ngai stent vuah ngai kan tih ang chi te blood flow improve tir leh nghal ngai ang chi khatiang ngai kha an awm ta ni chu kan kan subject bik ah khan maw tin valve thlak kan tih ang chi te tin naupang lung pawp thawm ang chi maw khatiang ang chi damdawi ringawt ina a enkawl theih loh chin kha khatiang khawih theih Na khawi khawi thei tura enge dinhmun a ni mai ang chu khatiang interventional kan in tih kha chuan maw khatiang khawih ve thei a training chhuak kan ni tihna a ni chu. Damdawi han chawh deuh piah lama a tul pawh a khatiang ang a zei ang chi maw. Mahse minimal deuh ania keini chu hei inzei hawn ang kha kan ti ve lo ta a ni chu maw. I inzawh belh tur hi a tam in ka hria khalai ah pawh khan hei i kan lo hriat danin thil hrang hrangah hianin I zin kawngah pawh hianin a ti tha te zinga mi tih ang te pawh hi eng eng emaw hi i nei teuh niin kan hria zawh zau tur che i tam a, a tul dana zirin kan la inzawh zau leh turah pawh ngai ta ila. Ih kan zawh belh leh duh che chu hei tun kan inkawmna hi ah lung lam harsatna nei leh mipuite tan hrim hrim pawha awareness a nih piah lamah ka ngaih pawimawh deuh chu thalai. zirlaite tan pawh hei an career ah ih kawng kawh hmuh tu a nih kha ka duh tel bawk avangin zawh duh che ka neih chu nichinah khanin i background i sawi khanin Mizo medium atanga chhuak i nia kha Mizo school ah ngat zir chhuak i nia chuvang chuanin hei thenkhat hi chuanin tlemin kalkawng te pawh hi a harsat phah ve deuh thin tia sawi te pawh hi an awm a ih Mizo school atanga kal chhuak i nihna ah khan mite aia hei han beih nasat bikna i nei em tin ih hemi doctor ah hi i tet lai atanga i tum hrim hrim a ni em? A zawhna pahnih na zawk kha kan chhak hmasa ang a, doctor nih kha ka tum lo kan naupang lai kha hei kan mawl hrim hrim a thingtlang ah football khelh bak kha chu han ngaihtuah kha awm lo reng reng a nih chu maw pawisa kan zir thleng khanin ih MBBS hetiang doctor line ka zir chakna chhan hi chu serkawna kan han awm chhoh tan a vel atang khan hei hospital hnaiah kan awm ta doctor te kan hmu a khang kha kan inspiration kha a ni mai ta ih Chuvang chuanin doctor nih kha chuti khanin keimah khan science kan lak chho khanin khami medical branch lo kha chu a awm ta miah lo. Mathematics pawh ka drop vek a ni chu maw. Khan biology ah chuan ka in focus ta. A awmzia berah chuan chu kan kan chheh vel a mite min influence na avang a ni deuh ber a ni chu Serkawna kan lo seilen avang khan chu chu ka zir chhanah chuan sawi ni ta phawt mai se la. Mizo medium atanga kal hi nia ka struggle ka tia kai chu maw pawl sarih thleng kha chuti khan kan zir chho mai a English kha subject pakhat chauh a ni amaherawh chu a basic tak tak kha kan thiam lo a ni pawl kua pawl riat kan han zir chho a subject zawng zawng kha English in zir a ngai thung ta Mizo subject kha pakhat chauh a awm ta. Ka struggle nasa hostel ah kan lo awm a English mic mak kan thiam lo maw sawi tur a tam lutuk ta mai ni zathlak deuh deuh hi maw experience hi ka ngah ve lutuk a. Tam tak chuan an hrethiam pha tawh lo zawk maithei ni tiraw. Thiam tawh lo kan fate pawh English lo chuan chang chuan English in an an thil hi an hrethiam zawk emaw tih tur hi a ni tawh ta keini te chu a ni lo hrim hrim ta opposite hlauh. Kan sar pakhat hian hostel ah hianin go and collect the candle a ti a ni chu maw zanah hian current a awm lo a thli kha tleh deuh a chuanin ruah kha a sur a chuan current rawn awm hnu khanin kan eng nge khami kan bati nen chu maw candle khatiang kha ih floor ah khan kan chhi thin a khang kha go and collect the candle a tia ka hre thiam lo ni chu maw candle awm zia chu ka hria go pawh ka hria mahse collect kha ka hre lo ni chuan kan thian kan senior kha ka zawt a room ah ka va kal a collect tih khi ka hre thiam lo dang zawng chu ka hria enge awm zia ka va ti ni chu khatiang khawp khanin hei english kha ka bo kan bo hrehawm ka ti ni chu maw ka pawl ka zir kha chuan chuan ka theih tawp ka chhuah ve a ka in by heart Pass in ka hria pawl hlet hi chu zep lo ah chuan maw a by heart deuh tawp ang khan ni mai. Amaherawh chu hostel ah te kan awm a English hman ah tam a ngai a, English kan lo hmang tam a ih devotion na te maw tiang khanin tin kan tawngtai na te pawh kha ka vawng tawp zel devotion na te khan hei hun te khan nei ve ngai thin a, kan tawngtai khanin ka senior te kha thenkhat chuan an la inhriat kharin kan in interview theih loh en nih chuan min ziah sak a te khan kan vawng a kan sawi chhuak ve tawp maw khatiang khanin kan ka struggle ve riau English hi chu maw tikhanin amaherawh chu pawl kua kan han nih chhoh khan a me nge a zia kha kan man chho ve a nih chu pawl kua atang hi chuan ka man chho a English kha tikhanin a harsa lutuk lovin a ti tha pawl ah te kan tang chho ve thei ta class ah te pawh khan maw Tikhan a ti tha pawl ah khan ka awm chho ve zel nih chu maw. Beih tak tak hi chuanin kawng hi lo awm khawp mai a tiraw. Nia. I a nih leh nangmah hi lehkha zir taima chi hi i ni sa hrim hrim nge? Ni lo, i maw. Kei chu hei Mizo naupang tak tak ka sawi leh thin ang hei thiankawm ngaina te ka ti ta, football games ngaina te tin music te hei thiam lo chung chung pawn ka ngaina em em a, rual pawl deuh thin hi ka ni ta. High school ah pawh khanin lehkha kha kan zir tam lo ka ti. Tun hnu ka ngaihtuah hian maw ka hei ka zir tam lo ti ila ka sawi sual ang em aw ka ti a. Mahse kan zir chhunah khan theihtawp in kan zir ta. Kan hun lai kha chuan exam dawn a ti tawk chi kha kan ni vek in ka hria keimahni rualpui ho kha chu maw. Pathian khawngaihna zarah tikhanin ti tha em em lo mai la, pass na khawp te kha chu kan ti chho ve in ka hria a, kan zir kan zir chho ve chawp ta a, exam inkar te kha a lo gap a lo awm thin ta ni thum ni ni te, kan pass ve hram hram in ka hria, amaherawh chu kha kha i keimahni professional level chuan theih loh tawp MBBS ah chuan maw, A dan a dang zar tawh. Kha kha chu topic khat an in ka hria sawi tur a tam khawp mai. Chu tak chu ka zawh chhunzawm duh che chu a hun lai ro ro ah MBBS nge MD i zirlai nge super specialty i zirlai i beih nasat ber leh challenging ber a i hriat? Chu chu maw nia engtik atang hian nge lehkha hi ka zir peih hi ka hre lo. Ka ka zir peih tawp a ni mai tunah chuan maw tunah hi chuanin ka hun awl pawh hi hei inzir belh zel hi ka duh. Tiang khawp chuan hei kan ka kan chhungte pawh hian hei ka nupui te leh ka chhungte pawhin an hre tho ang a an nin an nin khawp pawn ka zir ka ring. MBBS ka zir dawn khanin. ka inkhung tawp. Coaching te kan kal ve ta maw tih khanin a chaw ei leh inbual tih vel lo hi chuanin leh coaching kan kal a kha mi kan hman loh kha hun kan hman tih loh hi chu hun kha ka sacrifice vek hei ka chak thil tih chuan chak zawng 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 ka that lai zawng zawng hi ka lehkha zirna hian ka sacrifice ka ti ngam M_B_B_S kan exam dawn te khan maw tlin kha ka tum ve em a ni chu maw chuan lehkha khan an zir chho ta tiraw Tikhan Pathian khawngaihna zarah Mizo te chu kan tam lo ta, Pathian khawngaihna zarah kan lo ting ve mai ta a nih chu. Amaherawhchu hei All India level a nih chhoh hianin competition a sang em em ta. MD ka zir dawn khanin Shillong ah ka chhuk thla leh a nih chu maw. Guwahati ah ka chhuk thla pawt a ka thianpa nen hian ka thianpa kha an nu harsatna avangin min hawhsan a ngai ta a. Chuvang chuan Guwahati mahni chauh awm kha ka hreh deuh a, khua lum bawk sia ka lehkha ka zir tha thei lo a nih chu maw. Chuvang chuan Shillong lamah khan ka chho leh ta a. Shillong-ah khanin thla ruk vel hi ka in prepare tawp. Durtlanga ka ka hlawh ho kha ka khawl ve a ni chu maw, ka chhungte tihbuai kha ka hreh ve tawh a. Durtlanga ka ka hlawh kha tam lo a, Durtlang kan hlawh kha mahse hei ka ka hmang tam lo a pawisa hi chuan chuan ka khawl ve hlek hlek a. Khatiang ka pawisa khawl khanin paying guest kan tih angah khan ka awm ta. Chuanin tikhanin awm man te a to lutuk lo bawk a lehkha ka zir tawp a ni mai thlaruk chhung kha maw ih zing zing kei chu zing tho thei lo chi ka nia zan lam hi hei hmun reh a lehkha chhiar nuam ti chi ka nia ka chhiar ring ngai lo a hei ti keuh keuh chi hi ka ni ve a nih chu chuan zan lamah te chhun lamah te han zir vak chi hi ka ni ta zanah rei deuh dar hnih dar thum te ka zir ta zing lam chu dar kua te ka tho ta darkar 13 atanga darkar 14 vel hi ka zir thin in ka hria. Ka tih chhung han zir tauh tauh kha chuan tiraw hlawhtlin chu i phu a ni. Chutin chu tak chu ka zawh duh che chu sawi ta angin a hriselna kaihhnawih piah lamah zirlai lo entute tan pawh khanin i phurna petu kha a ngai a chhan chu maw ti that ti tha tur chuan enge thluak tha theuh reuh ro ro ah pawh khanin taima ka ngai. Khami ringawt kha ni lo i hrem khan sawi belh anga a rim chan chuanin super ah khanin nupui te kan lo nei tawh ta ni chu fate kan nei tawh ta ni chu maw lehkha zir kha buaithlak leh ta ni chu. Tah tak khanin hei kan inluah te kan sawn a, maw ka nutei ten an in te min luah tir a, vawinia pawhin lawmthu an mahni in an lawmthu ka sawi dual ka nutei te. Ih room pakhat chauh ah khan ka awm hrang leh ta, kan nupui leh ka fate room dangah an mu a, kei room hranah ka mu a, tiang khan hei darkar 13 atanga darkar 14 kha ka in sacrifice leh ngai, a ni lo chuan ka ti tha dawn lo tih hi ka hre chiang a ni chu maw. Ih competition a sang sia, chuan chuan tiang khan ka zir leh a, M_D a ka in prepare ang chiah in super ah pawh ka in prepare leh a thlaruk vel kha. Ka thiante phei chuan hei risk la sang min ti ni chu tlin leh lo na chance kha awm ve tho a ni chu maw. Bei ve hrep si mahse Tribal quota kha awm tawh der si lo a, chuan kan han bei ve hrep si anga kan tling leh si lo anga ka tiang te kha hei Enge zah huamin, mi hmuhsit huamin kan zir. A ni khawp ang, nupui fanau an tel tawh phei chuan. I awi lo mai thei maw? Ka ATM card hi a pin ka theihnghilh thak. A mak kha ka hre chhuak zo tawh lo, engtin nge ka theihnghilh theih ka ATM pin kha maw? Ka tiang kha aw ka zir lai chuan maw ka zir nasa ve a ni, ka chhungte min hriatpui ang. Mahse tikhanin in thawhrimna a zarah khanin A zirna ah pawh zirna institution mai mai ni lo, zirna tha tak a inzir a, chu chu a chhawrtu chu mipuite, Mizoram mipuite bawk kha kan lo nia. Ih eng nge niang, lawmthu te pawh han sawi hluai ila a awm viau in ka hria a, hei vawiinah pawh mahni lawkah te pawh kha buk thar te pawh min kaipui a, a chhawrtu te chu mipuite bawk kan nia. Ih tichuanin khatiang ang vel kha Kei pawh hianin hriat nuam ka tih zawng ania, i ngaihthlak a nuam ka tia kha tia. Ka zir ang hi chuan zir vek se chuanin an kei ai ti tha tur hian tam, kei ai talented maw thluak tha hian tam lutuk. Ka zir ang hian zir se an ti tha hlawm viau in ka ring. I zir chhung vel khan enge hriselna leh thil hrang hrangah eng emaw harsatna han tawi nei em? Pathian khawngaihna zarah chu chu lo mai Pathian min hruaina hi ropui ka ti a maw tun dinhmun. Ka thlen theihna hi hriselna chungchangah te hian maw ih ka zirlai te hian kan ha ania kan ha kan zir kan zir nasa lutuk ka zir piah lamah khan kan ha anih chu damlo enkawl nen Pathian khawngaihna zarah harsatna lian tham lutuk han sawi tur hi ka ngaihtuah chang hianin ka nei lo hi ka lawm ih Ei ei leh in te pawh mumal loh chau awm a nih chu kan thiante TB vei te an awm a, maw bet khatah hian TB pahnih khat hi chu vei kan awm chiah a nih chu maw, mahse TB te hi ka la vei miah lo a, ih Pathian khawngaihna zarah ih chhungte min support tha bawk a maw. Engti kum ang nge i zawh kha super speciality bik kha? Sangni 19 ka zir tan a maw, chuan kum thum a nia sangni 22 a. Aw, i tu tunah hianin i ka tih lai kha chuanin chu Mizoram ah chuan pahnihna i ni ta a, i tun hnuah hianin i awm bel an awm leh tawh em super specialist cardiology bik ah? An awm ve nual tawh tunah chuan maw hei mi pahnih. Pathum, pahnih an rawn chhuak tawh a, a dang pahnih an la zir mek in ka hria. Panga, paruk vel chu kan awm tawh dawn. A lawm awm hle mai. In lo sah kuak ah te pawh ti ta ila tiraw. A nih leh tichuanin hei tunah kan hre vek a Ebenezer Hospital ah i thu ta a. I mipui te atang pawn zawhna hi awm thin in ka ring a, sorkar ah te pawh I enga tinge a luh loh tih te tin hei i super specialist chin phei chu provision tha tak hmu chungin sorkar ah te pawh in luh thei in lut thei ngei dawn tih kha a chiang a chulai karah chuan enga tinge private hospital Ebenezer lam hi i thlan tak tlat tih lai hi hriat a chak awm. Nia zawhna ka dang hnam lutuk a hei public ah phei chuan sawi hi a nuam lo thin a ka amaherawhchu min kawm takah chuanin hei thil kal tawh hnu te a ni tawh theuh a kan sawi mek a i MBBS sorry khami super specialist kan rawn zir zawh dawn khanin ih sorkar hmasa zawk khan maw MNF sorkar lai khanin mite sawi hat tham khanin duhsakna kan dawng a nih chu ih pay level tha tawk khanin direct entry kha min siam sak a nih chu maw ih tikhanin a lawmawm ka ti lutuk a khang te kha kan phu lo ka tia amaherawhchu kei hi hei lehkha. Thil tih lam chu ti deuh ngut ang chi ka ni ve a ni chu ka personality danglam ve deuh hrim hrim a ih hnathawh na hmun te pawh hi hei han ti dum thiam lo deuh chi hmun hnih hmun thum a han thawk thiam lo deuh chi te hi ka ni ta a kan thei chin chin a kan thiam chin chin a thiam ber chu ni lo mai ila quality care pe ve duh ang chi hetiang ang hi ka nih ve avang hianin ih. Hmun hnih hmun thuma thaw hi ka thiam lo ka ti mai. Ih civil ah ka han join ve zuai ta anih chu maw. Ih min duhsakna te a ropui ka tia an zawh em a, ka han thawk ve a. Amaherawhchu chu heti lai ka dam lo te kha Ebenezer ami te kha nileng khanin ka en hman ta tlat lo anih chu maw. Zanah te ka kal a ngai ta, tin ka hah belh phah bawk ta, zanah te kan inzei a ngaih phah ta, zan rei tak tak tikhan hei kan stress level kha sang ti mai ang maw, tin damlo min mamawhna tute khan khan khiti lamah khan awm te heti laia eng nge kan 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 department chu kan subject phei chu hei thi thut thut te heart attack nei thut thut te ih khatiang thut thut kha a tam a ni chu that pawn an that thut a mahse an chhiat pawn an chhe thut a, khatiang kara available lo lutuk a ka awm kha a nuam ka ti lo a ni chu keimah hian maw. Chuvang chuanin ih service ka pek that zawk theihna beiseiin ih sorkar lampang te han an zahawm ka ti lutuk a, amaherawhchu Pathian rawn chung leh chhungkua ah kan han in rawn khawm khanin a ih hmun khatah tih lawh lawh hi a that zawkin ka hria a, ka service nan te leh tin keimah ih eng nge ka theihna te ka thiamna te maw ka tihpun belh theihna te a nih beisei khanin ih ka insawr bing ta. zawk a ni chu. Umm e a lawmawm. Ka sawi fiah em ka hret lo a. Tin mipui tan pawh kha kha lawmawm zawkin ka hria hei tunah hian Ebenezer Hospital ah che i awm tawp ta hetah hian i insawr bing tawp ta chu chu i patient te tan leh nangmah la pan duh tan pawh thil lawmawm tak zawk niin ka hria a i a nih leh hei super specialist in lo ni ta a kan sawi fo chu Mizoram chu ah kan khawl nei te kan facility hrim hrim hi base duh ang a la ni lo a tih te kan sawi thin ta a. Chutah tak chuan nangmah thiamna ang tak i hman chhuah theihna tur khawl facility ang hi kan nei tha ve tawk tawh em? Zawhna tha takin niin ka hria. I tunhma kha chuan khatiang kha awm lo a ni maw facilities kha. Chuvang chuan i maithei a kan senior ho tam tak te pawh maw i thenkhat te chu Mizoram pawn an han chhuak ta daih te pawh an awm a. Tin thenkhat chu khatiang an thiamna phawk chhuak thei lo khawp a an tum ang pawh practice thei lo te pawh an awm a ni maw. Amah chu tunah chuan keini kan van nei tawh em em a, a bik takin Ebenezer a kan hotute chungah lawmthu ka sawi duh a, nangmahni kal tlang hianin ih khawl man to tak tak maw a hun lai chuan sorkar pawhina a lei ngam lo kan ti dawn nge khati ang kha loan te pawh ni ang chu maw engtin nge kan neih chu ka hre lo a, tiang khan min kan an invest ngam tlat mai a ni chu maw ih. Khawvel a changkang zel a, thiamna a changkang chho zel a, khatah khan khawl tha hi a pawimawh em em a ni chu maw khatiang kan thiamna piah lamah khan khawl tha tel lo chuanin service hi a har lutuk. Tunlai stethoscope te hi ka hmang tam tawh lo ni chu kei chu hei heti lai kan hmuh maw hei echo khimi echo machine khi ka stethoscope a ni ringawt tawh tunah hi chuan khi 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 ka hmang tam ber tawh zawk khimi tel lo chuan damlo hi ka en confi lo. Chu chuvang chuanin i khawl tha kha pawimawh a, chu chu tunah chuanin i zawhna kha kan lut ang a, kan nei tha thawkhat, kan nei tha lutuk kan hospital ah hian chumi avang chuanin valve te pawh kan thlak ve thei tawh a ni chu maw. I enge a technical lutuk a mipuiin an hriatthiam lo hi ka hlau a mahse kan sawi mai mai ang a, heart complex coronary arteries kan tia khatiang calcium tam lutuk ang chi te tin hei left main coronary kan ti hei ah. Khirh ve complex in tak tak a ni men chu harsa khirh khan maw lung thisen zam a problem awm khang te pawh kha kan khawih ve vek tawh heti lai hianin a chhan chu khawl tha kan nei vang maw ultrasound te te reuh te hei lian pui pui kan hmuh hi ni ta tiraw lung ultrasound te chu te reuh te nia uer a hmuar a awm maw uer hmanga zuk lut mai tur ang chi lung pawh pawn lam atang ni loin a chhung atangin kan hmu. Hre thiam em? A chhung atangin kan en leh a, pawn atang pawn kan en a, a chhung atang pawn kan en thei a. Khatiang a nih kha chuan a precise, precise deuhin kan enkawl thei. Maw? Hriat a nuam hle mai a tiraw chu chu. Tichuanin i zin kawng hrim hrim kha maw zawh che ka la chak a, mahse kalsan ta ila mipui mamawhna lam kha kan hrut zau hman lo ang tih ka hlau bawk se a tu leh kan la sawi lut tel zel ang a tiraw. Tichuan hemi cardiology ah chuan lut ta ila hei i mi tlangpuiin a kan hriatthiam danah chuan lung lam natna tih lampang lung lam kaihhnawih ni mai kha kan hriat dan a ni ta. Cardiology kan tih chuanin eng nge a nih chiah kha chiang zawkin min hrilhfiah theih chuan a lawm ang ngawt ang. Cardiology tih chuan lung leh thisen zam natna kan ti ang maw? Kan naupang enkawl kan damlo enkawl te hi naupang te atangin tar thlengin kum sawmkua kum za thleng te pawn kan enkawl a. Kan naupang zai tet kan naupang eng nge kan zai naupang ber ti zawk ang aw. Chu chu thlariat mi. Ania lungpawp kan thawm ania maw chuan upa ber kan enkawl hi chu kum sawmkua paruk ania tiang khan hei ih kan nat ih lung ah lung natna lung leh a natna ti mai ang maw kha kha naupang te atanga puitling thleng a kan neih theih vek anih vang hian a huam zau engtin nge kan sawi ang eh i zawh i zawt zau duh zawk em inhriat thiam Ai sawi sawi rawh sawi rawh. Chuan chu hei mipui mi mi rinah an hriat thiam tur ang khan ka sawi chhuak zawk lo tih ka hlau anih chu maw. Lungpawp atangin tih engemaw pian tir atanga lungpawp te chuanin kan lifestyle hrisel loh avanga heart attack kan tih te ah chuanin in inthlah chhawnna lung tihrawl bang chhah ang chi te tin lungphur ang chi maw electric kal dik dik lo electric disorder kan tih kha tih ang chi te tin eh valve tha lo kan tih te. Tin lungtuamtu chhah lutuk avanga vung vek ang chi te, heart failure kan tih te, a tam lutuk na lung natna hi chu maw han sawi mai dawn chuan chu chu a common tlangpui lung tihrawl chak lo lung vung kan tih ang chi te pawh maw khatiang deuh tlangpui kha ni mai kan I enkawl tawh chinah hianin eng kaihhnawih nge tam ber ang? Heart attack hin tam a maw? Chuan heart attack lo ah chuan electrical problem nei ho lungphu muang leh lungphu rang ang chi ho te chuan lung tihrawl chak lo Mizo chuan lungvung hi kan ti deuh vek mai a lung tihrawl chak lo hei dilated cardiomyopathy kan ti a lung tihrawl chak loh avanga lung lian lung zau maw lungvung kan tih ang kha khatiang kha an tam bawk. Nichinah ka sawi ang khan hei tun hma lam chuanin u tar leh kum upa lam natna deuha ngaih te hi a lo ni thin ta a. Mahse hei tunah hi chuanin thalai te ah hian a tam em em tawh ta a ni. Chu chu tunlaiah pawh kan vei em em hi niin a hriat ta a. I i thawh tir atanga tun hun ngaihtuah pawhin age group hi a inthlak ve nasa viau lo maw? Thlak lutuk maw? Ka han biak leh lawk te la maw cardiology ah khanin hei branch hrang hrang a awm ve nen chu pediatric cardiologist naupang bik enkawl tu te an awm ta a, electrophysiologist electrical problem enkawl tu te an awm ta a ni chu maw. Mahse keini lamah chuan general kha kan practice a ngai. A chhan chu mipui mamawhna avang te tin khatiang ang pediatric cardiologist kan la neih loh avang te maw khami a branch maw a sub branch khatiang ang kan la neih loh avang khanin kan enkawl vek a ngai ta a ni chu maw i zawhna kha engtin nge kha? I a kum za hei a kum za thalai te pawh ah pawh hian a tam ve tawh viau em a age group hrim hrim ah pawh hi a in shift ve tan a sawi ang khanin chu thariat atanga kum sawmkua paruk thleng kum za thleng te pawh ni chu kan enkawl ta a. Mahse kan enkawl tam hi chu thalai hi a ni ta. Thalaiah chuanin enge heart attack te pawh hi kan tam ang reng. Upa upa hri deuh a kan ngaih hi maw. Mahse upa hri vek a lo intawh lo tunlai chuan thalai inkhel tha infit riau a inhria. Heart attack rawn nei te pawh hi an tam a. Heart attack nei i enkawl naupang ber hi engzang in? Kum 21. A naupang hle mai a tiraw. Kum 21 a nia. Mak kan ti keini pawn maw kum 28 te kum 26 te kum 30 atanga kum 40 hi an tam i Chu chu engvang ber nge ni ai hriat? A chhan hi hrang hrang a awm thei anga maw a common ber a keimahna ka hmuh hi chu scientific data a awm lova amaherawhchu keimahna ka lo practice a ka experience a ka hmuh hi chu kan lifestyle hrisel loh vang a ni tlangpui a i enge meizial kan zu nasa meizial hi deuh tlangpui Meizial tlawn thum tlawn li ka zu tih ang chi maw? Hetiang hi an lo in deuh tlangpui a, mipa ah chuan hmeichhia hi in tam lo heart attack hi veng tinah hian han inzawt mai ula, hmeichhia heart attack nei pawh hi upa lampang zun thlum nei te an lo ni tlangpui. Zunthlum nei lem lo thalai ah te maw thalai bik kha lo focus leh ta ila heng ho ah hi chuanin kan lifestyle vang a ni. Umm chutah chuan enge i vei deuh ber niang kan lifestyle ah chuan. Hmanah i ka thawh tirah hian ka hmuh ka tiang ka hmuh tam lutuk avang khan mak hi ka ti a ni chu maw ka status ah te pawhin ka post a. I meizial kan heh lutuk a kan in kan in enge in fit lak fit nan kan inkhel tho a ni chu. Amaherawhchu chu kan inkhel break zawk lai pawn meizial kan pak leh tho. Chu chu kei pawn ka hmu vek. Ka ka experience vek ka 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 inkhelh ve na hmunah te pawh tiang khanin kan insum thei lo. Kan zu nasa lutuk a meizial te hi maw a hrisel lo em a ni. Hetiang khawpa kan zuk avang hian inkhelh lak loh break lai pawh kan zuk thin avang hi ni. Chauh deuh laia meizuk te kha a hlauhawm bik em? Nia, hei heng hi a ni vek thei hi. Kan in kan hah chuan Hei blood pressure a sang ta a nih chu maw kan taksa kan taksa pumpui kan ke hmuar atang kan thluak thleng hianin blood pressure a sang a chutiang chiah chuan kan lungah pawh hianin pressure a sang ta a ni. Hetiang heart heart attack kan nei ho nei ho hi maw ih kan thisen zamah hian hei hetiang ang maw hetiang thau them te te hi a lo bet tan tir phut a ni chu a tirah te hian a bet teuh lo nia muang te te in kum tam tak maw a rawn kal hnuah a rawn vei hnuah a tam chho telh telh a, amaherawhchu chuan thalaiah chuan hetiang ang tam lutuk ang hi kan la beisei lo, tiang tlem te chu kan beisei mai thei. Hetiang ho hi a lo pilh thin ta a nih chu kan blood pressure a san lutuk te khanin ih kan inkhelh vak vak khan meizial kan lo zu bawk sia meizial khanin ah medical term thenkhat hi ka hman a ngai tlat a, endothelial dysfunction kan tih hemi a tuamtu a tuamtu rang kan tih ang chu aw a chhung a tuamtu khung te khu a lo ti hrisel lo ta a lo ti pilh ta. Khatiang a pilh kha chuan pilh chuan awm chuan enge bel kang a insiam, bel kang a insiam tur chuan thikhar a insiam ta a ni. Khatiang ang deuh chiah khanin kan lung thisen sam chungah khan thikhar a rawn insiam vak khanin a tir te a chhe te block kha vawi leh khatah thauin thikhar khan a rawn block ta thut thin a, kha vang khanin heart attack kha an lo nei thin ta a nih chu. Chuvang chuanin ania meizial in zuk nasat pawhin inkhel lo mai teuh fiamthu ten ka ti thin a. Hah bawk si, meizial chu nasa bawk si maw khang ho kha an nei duh lutuk a. Chulai chu tunlai hei futsal te kan uar tawh tiraw kan hriat viau pawh Futsal khel an tam an tam dan chu maw heart attack rawn nei hi badminton pawh a ni tho. Badminton pawh. Table tennis te chu kan hre vak lo ang. Mahse badminton te football futsal te maw tiang ho hi an rawn tam ang reng heart attack rawn nei hi. Hei thenkhat chuanin thianten an han sawm a futsal han khel te exercise han ti em em lo han khel deuh thut ang te ah hian heart attack nei a awl te an tia hei hi ni tak tak em? Ni e mahni lawkah pawh kan dam lo pakhat chu enge khel ngai lo maw meizial heh deuh tho ania enge tournament an nei niang chuan mahni vek ang khan khatah khan khel thut kha ani pawh kha heart attack rawn nei ta tiang kha an an prone riau rin aiin an nei awlsam ka ti. Um um um. A nih leh enge i chumi zuk leh hmuam tih loh ah chuanin lung kaihhnawih natna hrim hrim min neih hma tir deuh bik hi awm em? Zu te pawh hi ni ve em? Zu zu hi nia zu hi sawi thiam a har khawp mai a. I zu hi in tam lutuk loh chuan a tun hma kha chuanin Enge a pawi lo tur a ngaih te pawh hi nia. Mahse zu pawh hi a thatna ka hmu chuang lo kei chuan maw. Chuvang chuan in lo hi a tha zawin ka hria meizial te pawh hi tin vape thleng te pawhin a tha lo vek. I meizial kha chu lo kalsan ta ila a kum a na tih kha kan duh tawk ta mai ta ila. Thil dangah chuanin enge inthlahchhawnna maw cholesterol sang thau tha lo triglyceride sang hi kan tam lutuk Mizo ah hian maw kan ei leh in avang a ni ka ring ang hei sa te kan duh em em ta Mizo chuan sa um te hi kan duh a. Thil thang thang thei hrim hrim enge thang kan ti dawn nge thang room temperature a kan dah a khang thei ang chi ho maw sa um te pawh nia sa er fu ang chi te pawh nia chu khatiang mawm khatiang ho kha ei tam lo a tha red meat maw vawksa thau te bawngsa te pawh nia chu ei lo tur ka ti miah lo mahse ei tlem hi tha chuanin processed food kan tia Chips ang chi te pawh aniang chu maw khatiang ang chi processed food ei loh te hi tha a, sausage kan tih ang chi te pawh hi ei tlem a tha khawp mai. Hetiang kan dietary habit avang te pawh hi niin ka hria. Case pakhat kan nei a, kan nau pakhat heart attack a nei a, mild heart attack ti mai ang aw nasa lutuk lo a nei a. Ani pawh meizial a zu lo hrim hrim, exercise pawh la ve thin tho, family history pawh a nei chuang lo thlahchhawnna lamah mahse a rawn nei tlat sia. Junk food a heh em em ta a ni ve thungin a. Tiang te khan hei junk food ang kan tih ang chi te pawh hi a ni ve. Theihna lai hi awmin ka hria maw? Chuan inthlahchhuahna avanga thau tha lo thau tam hrim hrim thau chhiat tam hi an awm ve a. Tunah pawh hian damlo engemaw zat hi chu hei unau ah te maw an unau a cholesterol sang lutuk kan tih ang chi then chu kum 28 leka bypass ngai te khatiang kha inhre miah lo khan awm ve thin ni chu. Chuvang chuanin khatiang thau tha lo te pawh kha nia chuan ngah khatiang thau tha lo tam vang maw cholesterol san vang triglyceride sang vang te ih A dang leh ah chuanin eng nge. Khami lo kan kan let leh lawk anga thau tha lo ah khan kan dietary habit ania chuan exercise kan lak tlem vang te pawh a ni thei ta fat kan burn lo ta ka ti em em keiin te pawh kan dul hi kiar ve tan ringawt tawh a ni chu maw tiang khan kum upa lo in khatiang dul kiar ang chi te pawh hi hrisel lo obesity kan tih te maw khatiang te kha a ni vek thei a ni chu maw kan lifestyle hi a ni deuh a tam berah hi chuan inthlahchhawnna aw inthlahchhawnna hi a tam Lutuk lo a ni a ni tih chu kan hria mahse inthlahchhuahna in ka hmuh ah chuan kei chuanin kan lifestyle kan fimkhur vang exercise te kan lak inthlah dah deuh vang aw inthlahchhawn natna chu a nih rualin in mahse khami case kha chu a tam lo zawk a ni maw tam lo zawk daih tin diabetes leh blood pressure sang ka dam lo za a sawmruk a sanga sawmsarih hi a nih ka ring. Heart attack rawn nei te pawh hi meizial zu si lo ah chuan maw meizial zu hi chuan ni deuh vek a zah zun thum nei pawh hi meizial zu in a rawn tlangpui ta chung lamah chuan diabetes control lo te BP sang te an lo ni ve deuh ngei ngei. Aw chutah chu mihring laka zawh duh che chu hei natna thenkhat hi chu ih natna dang eng emaw ken tel nei ngei ngei thil hi awm ve deuh ta a ni. Chutiang deuh chiah chuan lung natna pawh i sawi ang khan zunthlum leh thisen sang te lo ni ngei ngei. Chumi ni lo eng emaw hemi natna hi chu an nei tel deuh ngei ngei tih hi awm em lung natna hemi Heart attack lo nei leh hemi lunglatna kaihhnawih nei hrim hrim hian nge i awm bik lutuk hran chuang lo. Ka hla thiam chiah lo kha tak kha chu chhan thiam a har ka ti. A nih leh kan sawi tak angin nakinah a natna kaihhnawih kha chu kan inzawt anga chumi hma ka zawh hmasak duh che chu a nih chuanin hemi lung hrisel kan neih theihna tur hian eng nge pawimawh hmasa mi tinin kan lo tih ve theih. Aw lifestyle modification kan ti a saptawng hmang leh lawk ila kan Engtinge kan nitin hun hun hman dan hi kan balance thiam a kan enge kan fimkhur a ngai a exercise lak tam a pawimawh. A sawitu ngei pawh hianin harsa ka ti zep loh chuan treadmill te pawh kan han lei ve a pawnah te kan chhuak tam thei lo ka ti a mahse kei pawn kan hna avang te pawh a ni ve a exercise lak tam hi harsa mahse hei a pawimawh a pawimawh chuvang chuan kan stress leh hrim hrim duh a nitin hianin. Minute 30 tal maw moderate exercise kan tia khatia ang moderate exercise tih te pawh kha awm a kan han sawi zau ang a nikin a sawi zau ta mai la exercise lak that a pawimawh a kan diet ah hianin processed food ei tam loh mawm lampang leh thau thau lampang ei tlem maw ih vegetables lampang ei tam hi tha fruits leh vegetables ei lam hetiang lampang hi ei tam hi a hrisel ih Mediterranean Tuipui kam a awm theuh khaw lung natna nei te an ti a. Chuvang chuan Mediterranean food te pawh hi khatiang te pawh kha tunah chuanin a lo awm leh tawh ta maw? Chi ei tlem te. Tin ka sawi kha Mizoah chuan saum te tui kan ti a. Saum te pawh hi enge inhre vek a a hlap atanga siam a nia maw vawk thau vek tho a nia. Khatiang a tha a khang thei ang chi ni leh nghal a. Heng te pawh hi ei tlem a thain ka hria. A ni leh hei tunlaia thalai te lifestyle a i nu leh pa te pawn an vei em em chu zan men rei hi a ni ta a ni. Hei hi i taksa tan hian engtiang taka pawi thei nge ni? Ka hre thiam lo a maw hei sawi thiam a nasa ka tia. Kei pawh chu ka sawi ang khan lehkha zir ka ni lehkha zir mi ka nih lai khan ka zir tak tak lai khanin ka meng rei tho. Ka meng rei tho a mahse za ka mu ka mut chhung kha a rei ve tho. Darkar sarih hi chu ka mu ngei ngei. Leh thungin ka exam lai pawh ni se exam lai pawh ni se darkar sarih chu ka mu tho tho. Mut that kha pawimawh ve tho a ni chu kan mut duration kha tha se la. Amaherawhchu chu hei awm awl hrim a hrim hrim a phone en avanga meng rei kha chu ka support chuang lo a. Amaherawhchu kha khan kan lifestyle kha khami effect enge effect leh effect loh kha chu hriselna kha chu ka sawi thui thei lo a. Amaherawhchu meizial te an lo zut tel thin ta khang tlangpuiin men rei chuan Chuanin enge exercise te nula tlem nge nge zing kan thawh tlai chuan khatiang ang enge a contribute kual vel in ka hria hei a mal te pawh ni lo khan maw. A ni leh hei lung natna nei hi tam tak chuan kan lo inhre lo mai thei ta a ni. Ih chutah chuanin ih inhre miah lo a lung natna lo nei tan tawh der te pawh awm thei a ni. Engtin nge ka sawi ang a early warning sign deuh ah khan engtin nge kan lo inhriat ve thei a. I zawhna hi broad thei lutuk a sawi thiam a harsa ka tia. A chan chu lung natna hi tam lutuk a ni chu maw eng lung natna ber nge kan sawi ang heart attack lampang nge ni anga valve lampang. Hawraw heart attack chu sawi tai la mi pawn an hriat tam dun ni ka ring a chan chu tunlai thihna te pawh heart attack kaihhnawih hi tam ta engtin nge kan lo inhriat ve thei a early warning sign deuh ang kha. A pawimawh khawp mai chu chu maw heart heart attack bik sawi ang aw chu chu keini chuan hei coronary artery disease kan ni ta heart attack hi chu attack ka ni ang khan awm thut a ni ta a awm a awm a hmain awm tlat lo kha chuan a hriat lo ve thei ni chu nia i zawhna a Han let leh ta ila i a tam tak hi chuan warning kan nei lo. Attack a nihna chhan ah kha a rawn awm thut sudden onset maw a rawn ni thut thin ta a ni. Chuvang chuanin a symptoms thenkhat te chu maw entirnanin hei kan hah hma hah hma hah hma tam tak pawh hi Pal enge lung lampang ring miah lo a, department dang zawk chuap lampang doctor te medicine lampang a kal hian tam lutuk a ni chu maw. Ih kha kha thaw hah hma hei hah hma ang chi ho te pawh hi lung problem nei khan ni thin a ni tlangpui ta tih hi kan sawi duh a. Chuanin a ni vek chuang lo nia mahse hei 100% kha engmah a ni lo nia a common a ni kan sawi chu maw. Chuanin ih taksa vung kan tih ang chi te pawh hi heart attack bikah chuanin hah hma ania chuan hei kal zawng a na ih chho zawng a han kal a thip sa veng veng kan tih te hi then chu kum a kum chuang lo nei te pawh an awm a ni chu maw a then chu an kal a an chho a step sawm vel te an kal a inbiak inah te an kal a kalkawngah an chawl a a reh a an han kal leh a tiang khan hei a reh ve leh mai zel thin avang khan an lo ngaihthah thin maw thenkhat te chu pum damdawi te eia a lo zia ve leh deuh hlek a pum damdawi khan a ti zia vang ni lovin ih a natna kha a lo zia ve deuh hlek hun kha a awm ve thin a ni chu kha kha a lo awm rual ve thin thei ta chuan chuan pumpui lawng amaw an lo ti ta a pum damdawi an ei a an ei tlut tlut a a zia deuh a chang leh a zia lo leh a maw an pum pum sa te pum thip te khatiang kha ih Hemi in in program kal tlang kan program kal tlang ka sawi duh chu pumpui lawng amaw kan intih tha lo tam tak pumpui damdawi kan ei pawha rei tak kan ei pawha zia lo a nih hi chuan lung te pawh hi check na chang hi hria ila then ka hria pumpui na kan tih hi fiamthu in damlo thenkhat pawh ka hria pumpui hi an chhia kan hlawh vek a pumpui tha lo hi ka intih vek thin a endoscope kan han tia eng emaw chhe te gastritis kan tih ang chi maw khati ang chi chawkawng lawng kan tih ang chi a lo awm ve vek si a chhan chu Mizo ah chuanin hei zuk leh hmuam te kan lo duh a. Kuhva te thil kan nge kan chawhmeh leh khatiang kan duh zawng a hrawn hraw hrim hrim a nih chu. Khami vang khan pumpui lawng hi chu kan nei deuh vek ang chu maw tih tur hi ni hrim hrim a. Kha kha endoscope result ah khan a rawn lang thin si a, kha kha a ni kha kan ring ta thin ta, pum kan in pum damdawi kan inchawh a, a reh leh ta mai si thin lo a, an zia ve deuh a, awm leh thin a. Khatiang a nih kha chuanin lung hi ih Entir a tha. Tun hnaiah pawh damlo ka ngah lutuk maw? Pum damdawi ka ei a, ka reh thei si lo a, ka rawn kal an ti a, ka rawn en a. 99% lung lo block te, 95% lo block te maw? Chuvang chuanin pumpui tha lo a kan inngai a, kan dam thei lo nih chuanin khang te pawh kha sim kan sawi Chulai chu a pawimawh ka ti. A chhan chu a lut theiin ka hria. I a a nge niang Hemi a lungnatna kaihhnawih chungchanga kan lo hriat fuh tawk lo awm thei thil kha awm ve dawn tlat a ni chu tiraw? Thaw hah an nei a tiraw? An awm mai mai chuan a hah lo. Mahse an han tei a, an han kal deuh a, step te an kal a, an hah a ni. An chawl a, a reh leh a. Na chu awm miah lo, hah ringawt kha, khang te pawh kha an chuap chak lo vang a te then chuan an ngai ta. Tam tak chu chuap vang pawh a lo ni tho. Rual khanin tam tak hi chu lung vang te a ni. Angina equivalent kan tia, lungna hi Na awm miah lovin i lungna kha daih theih. Na dang Ka sawi fiah aw ka sawi fiah ka hre lo a lungna ni si mahse nan ni miah lo. Mahse lungnan a nei kha awm thei a ni chu. Na kan tih khan hei awmna kan tih ang chi maw thip sa kan tih ang khatiang ni lo khan entirna hei thawhah ka tih te chau hma te chau hma lutuk te hah hma lutuk te i Tin hei ka sawi ang khan gastritis, disindigestion nei thin khatiang ho tam tak kha angina equivalence kan tia keini chuan medical term chuan maw khatiang nei khan tam lutuk a chu chu mipui hian hria se ka duh maw. Lung kan ngaihtuah thlen loh natna dang emaw kan tih lung kai natna kaihhnawih ni si lai kha mipui ten kan hriat a tul riau in ka hria chuan maw Pu MS ka zawhna kha i han inzawh thiam kha har a, a zau em a, tiah zawng hian kan zawt leh tawp cheng a, ani chuan eng nge lung lung natna kaihhnawih a test na hi keini in tlangpui kan hria chu ECG te an ni leh tawp a, ih eng eng nge awm tih lai kha chiang zawk in min Chu chu a pawimawh ka ti lutuk a chhan chu hei damlo an rawn kal ni chu maw a then chu an mahni duh vang ringawt te hianin i khaw te ka lo ti teng an ti ta chuan i khaw that khan ka tha vek maw maw zawhna tur hi tam hei chhana tur hi tam thei khawp mai maw. ECG te echo kan tih ang chi te tin eng nge treadmill test kan tih ang chi te a awm ta chuan chu bakah chuan eng nge holter holter monitoring kan tia lungphu darkar 24 te darkar 48 ni sarih thleng te pawn a then te phei chu kum khat chuang implants theih te pawh a awm ta lungphu monitor theih na maw lungphu dik lo suspect ho ang khan tiang khanin ih kan lung natna hi Maw i kan han sawi zau deuh hlek ange aw. A pawimawh bawk sia chu chu. I khaw ringawt hianin lung natna zawng zawng a hmu thei lo. ECG ringawt hian lung natna a hmu thei lo. A tam lutuk. Electrical problem a awm a. Electrical problem chu ECG hmang te, holter hmang ten kan ti angai. Electrical problem chu lungphu rang te, lungphu muang te. Lungphu ran chuan hei anxiety tam tak chuan anxiety nei emaw kan inti thin ta. Lungphu rang an nei a awm ta a ni. Khang ho kha ECG hmang khan kan en thei a, holter hmang khan. A then te chu hei awm chang a nei ta, ih an that laia an that harsatna nei lo lai ECG va tih vak vak khan a normal zel tho ta. Amaherawhchu chu holter kan han vuah a, thangkam ang deuh a maw kan han vuah khan ni hnih ni thum te kan vuah khan lo chhuah chang a awm khan kan man fuh thin ta a nih chu. Kha kha electrical problem man chhuah nan chuan ECG te holter te chu pawimawh ta a nih chu maw. Chuan heart attack hi pawimawh em em bawk a ECG kan hman tangkai naah chuanin cheng zahnih zathum man lek a ni ECG hi mahse heart attack kan heart attack chi hrang hrang awm ta heart attack kan classify na kan chu pawimawh ber chu echo te test man tawh deuh deuh a ni lo a man tlawm ECG kha a ni. ST elevation a awm chuan he hei chu emergency ah darkar ruk chhunga zai nghal a ngai maw ST elevation a awm lo a depression a awm chuan hei chu Tlemin damdawi pawn la enkawl thei ang maw? Khatiang te khan ECG hmang khanin ih enge a hmanhmawh thlak leh hmanhmawh thlak te kan hre thei vek a nih chu. Man tlawm te si khan. Mahse khang kha natna tam tak hmuh chhuah nan chuanin a ni leh chuang lo. Hrethiam em? ECG chu lungphu dik lo maw? Tan te heart attack atan te a pawimawh ti la. Kaihtawi zawng chuan i khaw chu structure en na lung structure hei lung hi structure awm ta ni chu hei kan lungah hian nakinah lung hi ei structure awm ta ni maw a tuamtu kha awm ta ti hianin lung hi tuamtu awm na rang pericardium kan tia chuanin khami bulah khan thisen zam ho kha awm ta ni chu maw hei lung artery hetiang lung artery a block khan heart attack kan tih kha ni ta ni chu chuan lung structure chu han biak leh ta ila ti hianin han en ta ila valve te awm a hei maw valve lung a leh a valve kha One way enge direction pakhat chauh zawnga blood flow min siam tir tu kha ania. Valve te awm a, tihrawl te awm a maw chuanin hei thisen zam rawn chhuak te awm a tiang khanin ih chung bakah chuan hetah a tihrawl neuh neuh tam tak a awm a ka sawi vek lo anga structure te reuh te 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 a awm ta chuan hetiang inkarah te hian a pawp te a awm thei ta lung pawp kan tih kha hemi dai dangtu dinglam leh veilam inkara hetiang tihrawl inkara pawp a lo awm te khanin lung pawp kan tih kha a ni ta. Tiang khanin a structure hrang hrang kha awm vel ni chu a valve te a ti hrawl te maw i khatiang natna hmuh chhuah nan khan i khaw chu pawimawh a thiam em i khaw a that avang khan damlo kha i tha e kan tih khanin ka tha vek tihna kha a ni lo reng reng electrical problem a nih chuan kan man dawn lo hrim hrim a thiam em chuvang chuan a a namlo a nat a zir khanin investigation kan lo chawh thin a tih teuh pawh tul lo a then chu chu pahnih khat lek tih te pawh ngai maw chuan angiography kan tih hi kan sawi zau tel hlawk ang a angiography chu heart attack ah kan ti thin ta a heart attack lo ah pawh thisen zam block kan suspect khan kha na chho a kal zawng a na kan tih ang chi te chho kal a hah hma lutuk ang chi ho maw khatiang kan kan rinhlelh kha chuanin CT coronary angiogram emaw hemi invasive kan tia angiography kan tih ang chi khatiang khan kan en ta a chutah chuan lung thisen zam heng ho khi maw heng ho hi a block leh block lo kan hre leh thei ta ni chu chuan a dang common leh chuan treadmill test kan tia exercise test ang chi treadmill in hre thin a kan run thin khatah khanin khatiangah khanin lung thisen zam block leh block lo en na te kha kha enge a vak Za za chu va dik chuang lo nangin a lo positive kha chuanin lungthisan zam block a ni thei e tih te pawh kha min hrilh thei ta. Tiang khan test hrang hrang hi a awm a, chuvang chuan ECG a that ringawt te khanin ka tha tihna a ni chuang miah lo a, i khaw a that ringawt avang khan lung problem ka nei lo tihna pawh a ni chuang lo. A kal kawp a ngai, damloina i harsatna, i insawiselna a zirin test ka ti nghal. A pawimawh hle mai. Helai i hawn lai khanin han zawh belh duh che ka nei chu sawi leh sawi hnu hei tih lungnatna sawi chuan kan rilru lang hmasa ber chu heart attack te a lo ni thin ta. Mahse engin tun hnai lawkah pawh in ha mahni operation in nei valve kha sawi hi sawi hi tam loin ka hria valve chungchang hi tuna i hawn lai khan hei keipawh ka lo notice ta. Sawi lawk ta ila engtiang taka pawimawh nge ni tih leh enge valve ka inhnawih natna chu enge awm thin tih kha valve hi sawi tam lo ni tlat mahse sawi lu chak awm ka ti. Pawimawh lutuk. Valve problem hi maw ram changkang lo hian a tam. A tun hma kha chuan developing country kan tih maw third country ah hian a chhan chu kan hriselna rheumatic heart disease hi hriselna hei hygiene ti zawk ang aw kan khatiang ang tlak chham avanga natna a ni a naupang kan naupan lai atanga intan a ni tlangpui ta a ih ih hrawk infection kan neih maw sore throat kan tia hrawkna thi khawsik tonsil tam tak kan tih te pawh hi ih khatiang ang ih natna rheumatic heart disease bul intanna a ni thin a ni chu maw. Khatiang kan lo neih khanin enkawl mumal loh a lo ni a, antibiotic te pek that a nih loh khanin kan ruh a khawih thei a, chutiang chiah chuan kan lung valve hi khawih thei a nih chu maw. Chu chuan rheumatic heart disease kan tia, chu chuanin ih valve kha a ti leak thei a, hemi valve hi a ti tight thei a, a ti leak thei. Valve hnathawh chu thisen flow kha hmun khat direction pakhat chauh a, a hnuai zawnga kal chuan hnuai zawng char char a kal tir a, let leh tawh lo tur a. va maintain tu kha a ni ta maw chuvang chuan kha kha a chhiat a a leak kha chuan blood flow rawn let leh ta maw tin a tight chuan blood a kal tha thei lo a. Chutiang problem a awm chuanin damlo te khan thaw hah hma te an nei thin ta, taksa vung kan tih te, zangthal a mut te an thei lo a, an vung a, maw an an vein te puar a ti lai te, tiang khan khatiang valve that lo an neih kha chuanin an chau hma em em a, an hah hma em em a bul tanna chuan maw. Tin thenkhat chu hei a lo muan lutuk avang hianin hemi a disease nge a natna awm hi awm thut a nih loh khan ngaiah te an neih thin ni chu a tawp khawk ah te then chuan rawn kal ta full blown ti mai ang aw khatiang ang te khanin kan lo hmu chauh thin ta chuvang chuan natna symptom hrim hrim hah hma thaw hah hma ang chi te chau hma chau ngawih ngawih ang chi te hi ih eng nge awm thut a lo a nih pawhin eng nge eng nge ngaihthah loh tur ka ti in check chian a pawimawh ka ti maw chu chu valve pawimawhna a nih chu maw. Valve a lo leak a, a lo a lo tight khan a tha lo ta. Tun hma chuanin heti ang valve problem hi an zai tlangpui a hei open heart te leh khatiang khan enkawl a ni tlangpui a medicine a nih loh chuan tunlaiah chuan khawvel thiamna hi sa nge a chak tawh em em a nih chu maw. Chuvang chuan open heart surgery chu kan bones te kan hei kan ruh kha kan heti lai kan awm ruh te kan cut kan kan tan a ngai ta a chuanin kan thui khawm leh a ngai thir zai te kan tawn leh a ngai ta a. A zai hrim hrim kha a bawn tawh laiin a hnuah hianin hei ser te a awm a tin zaina hnu hman a neuh neuh hi a tam duh a ni chu maw chuvang chuanin ih tam tak hi chuan an hreh thin bawk a a awm reng bawk a tin ih complication tam tak a awm theih avang hianin open heart surgery lo deuh a enkawl theih kha dan tur kha hei research hi an ti reng thin ta chung chu tunhnai hianin a rawn lang chhuak chho ta kha mi hman tangkaina kha maw. Ni e mahni pawh khan in ti ta reng a ti rawh kan la inzawt zau ang a ti rawh kha. Nia kha kha vein vein atangin heta zai zai hawng tawh loin kan artery leh kan vein kan kap atang ten maw khami thu khanin hetah kan kan lungah kan lut a ti khanin kan va thlak sum a nih mai ang chu maw kan va repair ti mai ang aw. Keini tan chuan hriatthiam vek sen pawh ni chiah lo ang chu heta sawina atang ringawt chuan ti rawh. A ni leh hei hriat chak awm deuh mai chu heart attack te chu ni e kan sawi a, heart attack lo nei tawh enkawl dam hi neih lehna chance hi sang bik em? Sang e, heart attack nei tawh hi chu ih neih lehna chance damdawi ei pawh ni se maw ih neih lehna chance an nei. Chuvang chuan a nia ih damdawi ei tha reng chung siin meizial te an la zu thin a, an lifestyle kha la thlak thin lo ta a, pawi lutuk a khatiang a nei phei chu cholesterol te an control loh phei chuan zunthlum te an control loh phei chuan Meizial ten a zuk reng phei chuan a chance a sang lutuk. Pathian khawngin a zarah hei kan nei tam lo mahse la nei ngai lo maw khati ang problem a nei ngai lo ai chuan neihna chance a sang zawk. Lifestyle kan kan nun kha fimkhur Fimkhur reng tho anga inven reng angai tawh ka ti thin a maw. Ani leh maw hei i keini te pawh hian ngaihkhatah hian kan lo ngai deuh thin a, heart attack kan sawi a, lungphu chawl an hei cardiac arrest te pawh kan sawi ta a ni. Heart attack leh lungphu chawl hi thuhmun a ni em tih te hriat a chak awm ka ti eng nge aih thuhmun a lo ni reng em? Zawhna pawimawh lutuk maw mi nia mimir pangngai tan chuanin maw hriatthiam a har dawn hei hi heart attack hi cardiac arrest a ni lo. Cardiac arrest chu hei lungphu chawl kha a ni ta Mizo tawng chuan a fiah riau in ka hria lungphu chawl tih khan lungphu chawlh chhan pakhat ziang ami chu heart attack chu ni mai a ti em em valve that loh avang te pawn lungphu chawlh thei lo maw tin lung bang chhah inthlah chhawn avanga lung bang chhah te hi tha lai hian an tam lutuk a nih chu maw hetiang ang inkhelh laia thi tam tak an ti heart attack tam tak an ni bik chuang miah lo a nia lung an lung bang chhah an inhriat loh avanga maw khatiang nasa takin exercise a mahse kha khan lungin a zo si lo a lungphu chawl. Tin, lungphu chawl kan tih khanin tam tak hi chu lung an lungphu a chawlh hma hianin a rang daih zawk thin. Chu chu lungphu rang vak an nei ta. Lung kha phu rang lutuk a, a phut rang lutuk leh si avang khan lung lung chuanin thisen a pump leh thei lo ta a ni chu maw. Chuvang chuanin tikhanin eng nge an tlu tawp a, tikhanin muang changin lungphu kha a rawn muang leh ta, an thih phah thin ta. Tichuanin i zawhna khan leh leh tel a, cardiac arrest chu lungphu chawl a ni a, lungphu chawl hrang chhan hrang hrang a awm thei a, chung zinga pakhat chu heart attack chu a ni ve chauh zawk a nih chu. Aw, thlahchhawnna tam tak a nia, chu eng nge electric problem maw electrical problem kan lung hi chu electrical ina a tih phut vel mai mai hi a nia, chuan khami dik lo avanga lungphu rang chin an a ti awm ta, lungphu muang chin an a ti awm ta, khatiang avang te pawh khanin Lungphu chawl thut kha a awm thei a, zanah an mu laia zing an kaih tho thei lo an tih tam tak te pawh hi khatiang ang inherited disorder kan tia maw lungphu muang lo awm palh thei thin te, lungphu rang awm thei thin, long QT, short QT syndrome kan tih ang chi, Brugada kan tih te khatiang kha a ni thei a, tin tihrawl natna ka tih kha, tihrawl chhah natna kha hypertrophic cardiomyopathy kan tia, hemi lungbang maw kan en tir leh lawk a, hemi chhah lutuk avang khan a indaidanna lo chhah lutuk avang te khanin. Lungphut rang lutuk kha awm thei ta a nih chu maw? An hah vak thei phei chuan, exercise lak vak phei chuan kha kha mi tam tak khan an hre si lo a, an lo theihpui thin a nih chu. Chuanin a sawi tur a tam khawp mai. A nih leh hei thenkhat hi maw i han thi deuh thut kan tih ang chi hi a rawn thaw hrawk a chuan a thi zui mai tih te awm thin ta. Kha kha eng nge a chhan ni? Khatiang zan a mutui lai ang chi kha chu ka sawi ang chi chuan khatiang inthlahchhawnna heart attack ni kher lo kha awm ve thei a nih chu. Khatiang ang vang kan hriat loh avang khanin tunah hian naute pakhat an hming chu kan sawi nawn avangin pawi lo tur a ngai a, naute pakhat kan enkawl a, kan naute tho an nia, an lo en ve tur ang pawh ngai la, phir an nia, naute kha pakhat zawk kha a boral thut mai a ni khati khan maw a duk vak a, chuanin ECG kha an lo tih na chang an lo hria a, chuan ECG kha an lo keng ta a nih chu. Chuanin a QT in tarvar kha sei ta lutuk ta ni chu kum khat lek naute ni si kha. Kum khat pawh tling lo kham lai khan aw ka ti. Khatiang ang natna kha lung QT in tarvar kan nei syndrome kan tih ang khan nei ta ni chu maw. Kha kha enge khawsik an lo nei te maw electrolyte imbalance an nei khan lungphu rang vak kha awm thei ta. Khami lungphu rang vak khanin Cardiac arrest chu thlen ta a nih chu. Khatiang te kha thil awm thei a nih chu maw? A nih chu. I sawi kim thei a chak awm hle mai tawh mahse a har a harsa dawn a inzawh inzawh sen pawh a inzawh sen pawh ni meuh lo a hei a tlang lawn ang kha kan inzawh ni mai ta se la. A nih leh hei naupangah hianin lungpawp hi tam em em a ni nausenah hian i lungpawp kan tih hianin eng nge ni chiah tih lai hi tin a inven dan te awm em? Lungpawp hi ni e. A a chhan hi tam tam zawk ah chuan a hriat loh a chhan awm lo a tam zawk ah hi chuan maw amaherawh chuan nu in infection an lo neih avanga naupai lai infection an lo neih te damdawi thenkhat an lo ei hei hmai bul damdawi kan tih acetylcholine ang chi te maw khatiang hmai bul damdawi an lo ei palh a rai tih an hriat si loh te pawh khan lungpawp te pawh thlen ve thei a ni chu kha kha nu in nau a pai laia infection te damdawi an lo ei. Thenkhat hei ngaih loh maw lung tan tha loh an lo ei vang te kha a ni ve thei a, tin nu meizia zu nasa te leh tin zu in nasa te pawh hian awm ve palh thei a, a tam zawk hi chu van tuai vang a ni amaherawh chu maw han. Amaherawh chu enkawl dam theih. En chu chu aw a pawimawh a, naupang lungpawp hi an lan chhuah dan hi chi hnih awm a maw cyanotic heart disease tih leh a cyanotic an tia. Hei engtin nge cyanosis kan tih chuanin a duk maw a duk anga lang chi hmui duk te hei an kut tin te duk vek ang chi te an ṭah phei chuan duk nasa deuh ang chi pawn an lang chhuak thei ta tin a thenkhat chu khatiang duk miah lo kha a tam zawk chu ni ve la thung ta nih chu maw khang ho kha ih lung natna a duk ho enkawl thei zai dam thei te pawh tam tak a awm a ih hmuh chhuah a hmat chuan maw tunah pawh hian damlo tam tak hi Ih kan refer teuh tawh a ni maw? Nun thar nei tih ila tawng mawi lo ni lo se la ih nei hian tam lutuk a nih chu. Chuvang chuan lungpawp te pawh hi nu te hianin ih an fate thla khat an nih hnua an rihna te an gain theih lo a maw? An rihna te a lo tam theih lo a, an cher deuh reng a, sawngnawi deuh reng ang chi te nute an han hnek a, eng nge an hah hah ang deuh an awm a, han thlan bawrh bawrh te an neih tam hian. Tin, nge an hne rei thei lo a, an chawl a, an hne leh a, khatiang ang chi hnek sek sek ang chi te thlan tla te awm tel khanin maw khatiang an neih khanin ih enge lung problem an nei thei tih kha hria sela kha kha lo entir vat nachang hria sela enkawl vat khan ah A tha ber. Thenkhat te chu hei a kum nga hnuah pawh zai thei ang, la ngaihthlak thiam tih tam tak a awm a ni. A then erawh chu a inlo kal thlai deuh a ni tih hi a awm ve palh thei. Lungpawp zau ah phei chuan a bik takin kum hnih hma lamah hian zai tur tih hi a tan tam lutuk. Hei sawi vek thei lo a, a tam lutuk avang hian general deuhin kan sawi meng a. Chuvang chuan hriatchhuah hma ata enkawl hman hi pawimawh. Ngaihthah loh hi tha. A ni leh hei tunlaia inhnialna i ti tam deuh mai chu research mumal tak hi chu nei a ni tawh em ka chiang chiah lo a, a la ni lo in ka hria. Hei covid 19 chungchang hi covid in min han luh chilh hnu hian i covid vaccine kan lak vangin heart attack a tam tia sawi te a awm a. Tin hemi covid 19 lo vei tawh hi a hnuah hei thawk lamah harsatna nei awlsam zui ta viau ang ta hei khatiang lampang sawi kha a tam ta a ni. Hei hi a ni reng em? Tin covid vaccine hi I heart attack thlen tam tu tih hi enge nangmah i lo thlir dan hriat a chak awm hrim hrim. Covid a covid hrim hrim a ka sawi support ti la maw covid avang hianin heart attack nei thei a nia maw tin heart attack kher lo pawh chuap ro te khatiang avang khan hei i thawhah ang chi hah hma te chu an nei duh lutuk heart attack vang kher lo pawn an chuap a ro avang te pawh khan maw a nasa ho ah ventilator hman ngai hi lo angah chuan tin. Lung a va khawih hrim hrim thei a ti hrawl hi myocarditis kan tia. Tin a then chu i hriat vak lo a subclinical kan tia a lang chhuak vak lo a mahse lung va khawih ve si subclinical myocarditis kan tih te pawh kha a awm ta. Khang ho ah te khan hei an infiam vak khan an infiam thut khan nachin a ka sawi lungphu rang thut ang chi natna kha an nei ve leh thei tho a nih chu. Kha khan cardiac arrest heart attack ni lovin cardiac arrest zawk a kha maw lungphu chawl a kha a thlen ve thei zawk thung ta. I amaherawh chu covid vaccine erawh hi chu Data awm lo, data strong data kan nei lo tun thleng hian maw vaccine te chu kan la vek alawm nangni pawn in la keini pawn kan la maw booster dose thlengin kan la a khatiang vang kha ni sela hei ai hian a tam turah chuan ka ngai hetiang em khami vaccine kha va a chhanah va puh dawn ta ila ani ani lo hei chu ka experience atang pawhin a nih ka ring thei lo kan la vek alawm mi zawng zawng deuh tho in maw ani leh ni chi mahnia I in operation kha in zawh zau a chak awm a han lut tawh ta ila i open heart surgery ngai lova valve in thlak a kha i sawi tak angin social media te pawh kan lo hmu a Mizoram tan chuan hmel lung pawimawh tak a nih zia te pawh kha kan lo hria a khami ah kha chiang zawkin tia kan ti tawp mai teh ang i min hrilhfiah thei em kha khami ah kha khami Kha kha damlo kha maw damlo kha kum 70 chuang daih in tawh ta upa tawh ta chuan i Ril lamah problem, ril bawk a nei a, chu chu eng nge zai ngai tih leh khatiang tur kha a ni. A lung kha fit si lo a, a lung valve kha tight lutuk ta a ni chu maw vei lampang kha. Khami avang khanin a fit thei dawn chuang si lo a, chuvang chuanin valve han thlak a open heart surgery ti tur khanin a fit eng nge ih a hnu lawk a khatiang a ril lampang enkawl leh ngai ni avang khan a complicate ve a ni chu simple deuh sei chuanin chuvang chuan khatianga a complicate Tam lo zawnga awm awm zeh hawng lo zawnga tih kha kan duhsak ta ber ta, tam lo tan pawh tha ber ta. Chuvang chuanin ahh a valve vei lampang aortic valve kan tih maw hemi valve hi hemi a valve he ti lai lung atanga lung vei lam atanga rawn chhuak te sen zam pui ber maw a leak a leak na a leak tur veng tur valve a ni ang chu maw hemi hi khami kha a tight lutuk ta a ni chu chumi chu ih hetah kap atang chuanin valve tharin kan han thlak. A valve kha kan han ti zau a chuanin chumi ah chuanin valve eng nge ih hetiang valve kan hman ho hi ran atanga siam te a ni thin a ran ran valve maw khatiang kha mihring taksa ang thei ber allergy awm lo tur maw leh eng nge reaction awm lo tur ang kan ngaih. Khatiang ang chi kha kan han vuah nih chu. Nangmah ni tan pawh challenging Nia e a bon lutuk. Engtik i darkar engzah chhung nge in in a kal ang kha? Thum darkar li vel ni ang em le ka lo chin ka lo en chiang chiah lo a maw timing tak kha chu. Khami in han khami in han hlawhtling chiah kha chu nangmah ah pawh hianin enge niang i inrintawkna te pawh pek belh viau lo che maw? Nia tehreng mai. Khatiang kha chu enge Enge keimahni pawna kan dream kan kan tih tum ngai loh thil heti em em ih kan thei ang leh kan ti ve ang tih pawh kan ngaih ngai loh kha a ni zawk a maw. Khawl eng emaw ngai bik te pawh awm ngei ang e tiraw? Ngai e hmanrua te pawh ngai ve a maw chu chu hei kan hospital ah hotute an duhsakna maw leh min tui tuipuina zarah kan ti thei a kan lawm khawp mai. Tikhan hei tuna kan sawi ang chiahin valve thlak te pawh kha Mizoram tan chuan mel lung pawimawh tak a hmasa ber a lo ni ta a. Hei lung enkawlna lamah chuanin a hmasa in lo in dangmah hrim hrim pawh i lo nihna ah hianin i kha khami ni lo Mizoram tana hei i milestone dang i khatiang ang sul hnu i lo nei tawh kha khawngaihin min hrilh hrim hrim thei em hriat a chak awm. Nia a lawm e. Nia a hminga hei a lo ti hmasa te kan nih takah chuan lung enkawlna lam maw i hetia kan han tih chho ve mi ram tan te state dang te tan te a vawi tam tak an lo tih leh common deuh pawh kha kan ramah chuan a vawi khatna hi tam ve a ni chu maw. Entirnan 20 24 te khanin lungpawp kha kan thum a nih chu. RBSK scheme hnuaiah hianin Mizoram a naupang kum 18 hnuai lampang ho hi a thlawnin MOU kan sign a RBSK scheme nen hian maw tikhanin lungpawp ho kum 18 hnuai lampang ho kha a thlawnin kan lo zaisak ve thin a nih chu. Khatiang ang hmasa ber kha 20 24 thla khan kan kum khan kan lo nei tawh a kha te kha Mizoramah hianin Ih a la awm ngaiin ka hre lo a, ka sawi ka sawi sual loh chuan chuan khami bakah khanin hei kan tih ve apiang kha and then coronary deuh coronary ah te pawh complex deuh deuh nge nge harsa ve deuh deuh kan han tih ang chi maw kan china kan sawi zuai tawh left main stenting kan tih te bifurcation angioplasty kan tih ang chi te calcium chang lutuk eng nge modify na maw khatiang diamond chips hmanga ih eng nge khatiang kan han enkawl te tin. Kal kal a lung te awm an chhut keh ang deuh a lung lung thisen zam a calcium awm han chhut keh ang chi te. Khatiang hrang hrang kha tin intravascular imaging kan tia lung enkawlna test na changkang tih mai ang aw tha khatiang ang chi te pawh kha kan introduce ve a ni chu Mizoram ah khan maw tih khan a vawi khatna kha a ni ve zel a tin lung pawp kha a lo ni ta bawk a chuanin hei conduction system pacing kan tia pacemaker ah pacemaker ih Pangngai vuah thei hi a awm ta mahse tunlaiah chuan changkang ve zel a chuvang chuan a conduction system area pakhat deuh bik a pacing han tih ang chi ngai C_S_P kan tih ang chi te pawh chu Mizoramah a ti eng nge rawn ti chhuak tu kha kan ni ve leh zel ta a ni chu maw tiang khanin ih a tin valve thlak ang chi te kha tiang khanin a awm ve nual tawh mai khan kan ngaihtuah. Dawn chuan sawi tur chu awm ve nualin ka ring. A hlu hle mai der a, chung zawng zawng chu kan lo hriat loh tak te pawh a ni a, amaherawh chu in hnathawh hlut zia leh Mizoram tan in hlut zia kha chiangin ka hria. Ih kha kha ka hre chak tawh em a kan zawt lut a, han let leh lawk ta ila hei tunlai thalai te kaihhnawih deuh ah gym kan kal nasa kan intihhmuh nasa a ni, hei supplements hrang hrang te kan ei nasa ta, then chuan hei hianin heart attack a thlen thei tih a sawi te hi tam ta, hemi chungchang hi zawh ngei ngei che ngaiin ka hria. I zawhna hi a relevant thei khawp mai. MMA maw mixed martial arts khel ho hi damlo thenkhat ka nei ni chu maw an BP sang thil tur ni chu a ti nge niang eng ti nge in fit dawn sia in in fiam nasa sia fit tur lawm in ni BP chu tha deuh tur in ni sia ti nge ka ti thin a ni chu maw mahse han zawh han zawh khan in han sawi khan in damdawi kha lo lak tel kha ni thin ni chu khami damdawi an lak kha chuan an hah thei lo. A thiam em? Game game pawh rei deuh an khel thei chau miah loin amaherawh chu khang khan blood pressure a khawih ta a ni chu maw. Stroke te a thlen thei a blood pressure a lo san chuan maw. Khatiang khanin ih kan kan supplement tam tak hi kan hriat chian loh hi chuanin damdawi phei hi chu lo lak ve tawp hi a tha ka ti lo a, pawngpawng tawngpawng pawh lo lak ve ringawt hi ih side effect te kan hriat ve si lo leh tinge engzat chin nge lak tur tih kan hriat si loh chuanin ih Khatiang hei nge thalai zingah khan khatiang khan tam a ni chu maw? Tin exercise lak hianin ka sawi thiam lo eng nge supervise deuh theih phei chuan maw hetiang hi a tirah chuanin ti thei ila thain ka hria. Keimahni cardiology concern deuh bikah chuan aerobic exercise kan tia lungphu ti lang thei ang chi hi a tawk viauin ka hria a, rit chawi vak vak leh khatiang kha isometric exercise kan tia khatiang kha a tul bel lo hrisel nan hian maw ih lungphu ti lang thei ang chi hei Engtin nge Zumba te an tia lam ang chi te khatiang te kha a tha a, treadmill exercise te a tha a maw jogging walking kan tih ang chi te hi a tha vek. Khatiang kha eng nge gym a kan va kal thei kher lo nih pawhin evening walk hrim hrim morning walk hrim hrim minute 30 te kan lo walk ve hrim hrim brisk walk kan tia kan lo kal ve hrim hrim kha Awm mai ai chuan a tha. Tlem a jogging kan tia kan lo tlan ve hlek hlek theih phei chuan khang kha a tha lutuk a nih chu maw. I zawhna kha ka chhang em aw ka hre lo a kha mi tha lai zingah khan. I chhang tho in ka hria hei kan hriat chian loh lo ei ve ringawt a kha. Supplement kha chu lo duh tawk tel a hei dietitian te kan ni lem lo tam tak hi chu hei an changkang tawh lutuk a then phei chu an lak hi maw kan hriat piah lampang kan zir piah lampang te pawh hi awm tawh a ni chu chu vang chuan ka comment thiam leh comment thui kha harsa ka ti deuh a amaherawh chu eng nge ih thalaiah te infiam thar tur te exercise la thar tur te leh hei strenuous exercise kan tia ih athletics lampang ti thar tur te kan awm a nih chuanin screening na hi pawimawh lutuk a ni chu maw FIFA FIFA in hriang a hei football federation hi hei hianin screening test hi a nei ta a ti ziah thin a ni chu mi tam tak kan footballer te pawn an hriat ka ring a an kal tlang ka ring a. Chungah chuanin examination history maw family history in nei tawh em? In unau ah i pa ah te an that laia thi thut sudden cardiac arrest maw a mu zing kaih thawh thei lo ang chi te maw ih khatiang heart attack ni si lo maw khatiang te an awm em tih history te an nei em khatiang family ah khan maw chuan examination ah awm han ngaihthlak ten murmur kan tia awm nge valve leak nge valve tawt Maw? Tin, ECG, basic ECG kan tih ang chi han tia, ECG normal em? Normal lo em? Khatiang mai atang pawh khanin hei tam tak kha chu a hriat ve nghal thei a ni chu. Complex deuh deuh angiography tih te, khatiang echo tih te kha a ngai vek kher lo. Amaherawh chu ih screen pal tlang hi chu a fin thlak ang ka ring tunlaiah chuan. Pawimawh khawp mai tiraw kha kha. ECG tal leh khami doctor va zawh a, doctor va examine ti hrim hrim a kha khatiang kan tih hma khan na chang hri la thei phei chuan treadmill te pawh tlan ila pawi hlei nem maw tikhan kan harsatna kan nei dawn em dawn em tih kha hriat theih ta maw chu chu a pawimawh khawp mai a hei i sawi tak angin inzawh sen a ni lo a tiraw a tawp lam hnaih dawn ta ila hriat chak deuh pakhat ka neih tlat a chu chu MD te inzir a chu tichuan super speciality te pawh inzir a ih Mizoram pawnah hospital tam takah te pawh i damlo kha in enkawl tho a ni chungah chuanin i experience atanga zawh chak daih che kan nei chu hei Mizorama thawh leh. Khung phaia thaw khu a danglamna a awm em? Mizoram pawna thaw hi hei ka dream ngai lo ka hei ka ka chak lo a ni chu maw kei chu Mizo hi Mizoram nuam ka tia Mizo zinga awm hi nuam ka tia chuvang chuan Mizoram a thaw hi ka tum hrim hrim a ka ka zir leh chhan pawh maw tiang thleng kan zirna chhan pawh Mizo te tana kan hnampui te tana rawngbawlna kan tih ve theih a nih beisei a zir kha kan ni reng bawk ta Mizoram a thawh tluk a nuam hi ka Henge kan lo zir lai chuan Vairamah kan zir ta, chuvang chuanin experience kan lo nei ve tho tho avang hian Mizoram tluka nuam hi a awm in ka hre lo a ni chu maw. I damlo te han en ila tawng Mizo tawngin kan be thei a, an kan polite em em a Mizo phei chu hei sual tia han sawi tur leh polite lo hi chu zah pakhat pawh hi ka damlo hian awm ka ring lo. Damlo han hauh ngai pawh hi an awm lo Mizo ah hian maw. An inthlahrung em em zawk a damdawi te han ei lo sela maw han ei tha lo sela han in sela an inthlahrung zawk a hauh te an hlau a kan hau dawn te maw hi an ti thin a khatiang khawp khan an polite an inthlahrung maw chuvang chuan Mizo damlo te hi ka damlo kan damlo te hi enkawl an nuam an fel ka tia chu chu a nuam ka tihna ania tin Kristian kan nihna hian tam tak hianin min phuar ve bawk hian ka hria a damlo thenkhat te hi chu hei I Pathian kan ni lo a, maw kan ti dam vek thei lo. I kan dam lo tam tak i mual min liam san te pawh an awm ta, kan enkawl lai a, tha deuh a kan ngaih te han thi leh thut ang chi te pawh an awm ve thin ni chu maw. Khatiang ah pawh khan an chhungte atang hian hei lawmthu hi a ri tam zawk maw ngatinge chutiang chuan an nih tih ang a han inchhuah chhal te a awm ngai lo reng reng ka la tawng lo kei chu maw Pathian khawngaihna zara i a lawmawm ka tia thangte khan min motivate tin an han boral a an An puan tuamna te min rawn pe leh hram hram ni maw khatin te ka dawng hnem a nih chu maw rilru hi a khawih tawp a ni mai ih theih tawp kan chhuah chung pawh an chhungte an han chang chung pawh lawmthu sawi tura thinlung an nei te heng hian min ti lawm thin a Mizoram a thaw hi min ti nuam thin a ih tin hei an thlai a then chu hei mahni ah pawh damlo hnathawk thei tawh lo maw. Heart attack nen nia a chau thin a mahse hei kan enkawl ve hma sawn nih chu khatiang huanah te han kal leh thei a huan te an nei thei a an thlai thar te min rawn ken a khatiang ang te hei a lawmawm ve nih chu maw tiang an an puan tah te min rawn pe a puan tah leh thei khatiang a hmasawnna an hmuh eng nge an han dawng a lawmthu an rawn sawi te a nuam hei heng thawh min ti nuam thin a positive feedback min pe thin ka tia ih. A eng nge a nuam maw khatiang chuan kha chuan a nuam tawp a ni mai thaw hona te pawh a nuam a kan hospital angah te pawh maw tin kan staff te tiang te pawh hei nurse naupang te te kan thawhpui a ih zir chhuak hlim te te train kan train a kan staff deuh deuh a kan hrual pawh a hei nuam ti tak a maw sawi hrehawm pawh sawi lo maw extra duty pawh sawi lo a nun chhan nana theih pawh tawp a. Rawn inpe te kan han thawhpui a, kan han train ve a, tiang ho nen chuan kan han thawk ta a, a nuam em em a ni thawhhona te hi maw. Ngaihthlak a nuam hle mai. An kan ka staff te chungah pawh vawinia hianin lawmthu ka rawn sawi duh a nangmahni kal tlangin maw. Chuanin a hrehawm ka tih ve na leh pakhatah chuanin hei society Mizo society te chu in hre vek a, kan inkawm ngaih a maw thil tih ho nuam kan ti zai ho te Thil a huho a han tih nuam chi te kan ni ta, khawtlangah inhman te nuam kan tia YMA ah te tin kohhranah te pawh aniang chu maw ih kei pawn nuam ka ti thin a mahse keini chu kan thei ve tawh lo ni chu kan hna vang hian in hre vek a tukin zingah te pawh tikhanin zingah in ring lo deuhin emergency vangin kan tum loh deuhin hma deuh a kan kal leh phah a tiang khanin. Hun bi kan nei ve lo ti mai ang. Khami vang khanin kohhrana inhman te, ih khawtlanga inhman te, mithi lumen te, ih thlan laih te, hetianga kan tel tam ve thei lo te, kan tel thei lo te hianin min ti hrehawm thin. A inthlahrun awm kha ti. Amaherawh chu kan hruaitute hian fel thin a tiang han sawi chhuah chang awm te hianin e inthlahrung duh su, inthlahrung duh su. Damdawiina thahnem ngai taka damlo ilo enkawl kha in rawngbawl dan lawm te hi min ti ve thin a. Khawtlang rawngbawl dan kawng kha inang lo a ni mai te rawh. Khatiang te ka han hriat kha chuan hei a nuam ve leh thin ni chu maw. Kohhran ah pawh ni se kan in hmang thei thlawt lo. Eng emaw pawh min lo pe ve se la i chanvo te han tih theih loh tih dawn a han chhuah leh thut ngai ang chi te hi awm thin a chuvang chuan keimah pawh hi ka inthlahrung a kohhran ah pawhin ka inhmang tha vak. Ngam lo a ka inhmang tha vak thei lo a maw. Khatiang ah khan a hrehawm ka ti ve na deuh chu ni mai chu veng hrehawm tihna hi chu tam lo. Mahse i hrehawm tihna zawn erawh kha chu i khawtlang hian an hriatthiam viau che ka ring a, an hriatthiam an hriatthiam Nachhan tur che chu nge niang a thei in hmang thei an awm ang a, khawtlang rawngbawlna kawng hrang hrang kan kawng zawh kha a inang lo a, nangnin helai hmunah in hna theih thup a mipui tana in luan chhuahna hi mipui hi chuan kan hriatthiam viau ka ring a ni. Tin a hlu em em bawk a, tichuan sawi tak angin inzawh kim sen a ni si lo a, a tawp han hnaih ta mai ila tiraw? I a tawp nan hi lung natna leh a kaihhnawih hrim hrim a mipuite i hnena eng nge niang han chah leh duh i neih chuan mi han sawi sak la, tin chumi kher lo sawi duh i neih hrim hrim pawh ni ta se. A lawm awm e. I lung bikah khan heart attack hi kan hmuh tam lutuk avang hian khan stress deuh bik anga maw kan inzawt tam lutuk hman lo a. I heart attack kan nei anih chuan heart attack symptoms nei kan inhria anih chuan heart attack hi awmna ringawt hi a ni lo a, i thlan a tla bawrh bawrh thin a serious ho chu maw thlan hi tla deuh bat bat mai a ni an thlan a tla deuh bat bat a patlingin na an ti viau hi chu na viau a ni. Khati ang na khawp a nih chuan heart attack a ni thei a, an thaw hah deuh tlangpui a, kan an chau deuh bawk thin ta, then te phei chu nikhaw hre lo awm te pawh a awm thei. Khatiang ang symptoms khatiang ang natna eng nge lan chhuah dan kan nei a nih chuan hospital hnai berah ECG tih vat nachang hria ila min enkawl vat a ngai. A nih loh chuan heart attack chu kan enkawl hman loh chuanin heart failure an nei chhunzawm ngei ngei. Chuapah te tui a tling a, kan siak kan siak a maw thla thum thla li te improvement an duh thin, then phei chu hmasawn lo pawn a awm theih. Kan enkawl hman ve thung erawh chuan darkar ruk chhunga kan enkawl hmat chuan tin a nat lai reng te an rawn thlen phei chuan emergency ten kan lo zai a, tin emergency a zai theih lohna hmunah te pawh damdawi blood thinner te an lo pe vat ta, khang khan an tihrawl thi tur kha chhan thin ni chu. Heart attack ah chuan kan tum bera chu thihrawl thi hman lo a enkawl vat khat an tum a ni ta a ni. Chuvang chuan every minute counts, every minute eng nge a pawimawh a ni chu maw. Chuvang chuan ka ti thin a, darkar hnih thuma rawn thlen hi chuanin Dam leh chhuan leh hi tam lutuk a ni. Amaherawh chu darkar ruk a pelh tawh hi chuanin tihrawl thi tur tam tak khan lo thi tawh thin a. Kha kha eng ang pawnin zaiin damdawi pe ila an dam dawn tawh chuang lo khang kha chu maw. Kha kha vang khanin hei enkawl hmat a pawimawh lutuk a heart attack tam tak hi Mizo ah hianin kan in bik takin mipa ah hianin kan intipat chang thin a. Hei a dam leh mai ang a a zia ve leh mai ang kan ti a. No tuar char char a a dam lo a zia lo a hnuah Maw darkar tam tak hnuah ni khat hnu hnih hnuah chhe deuh ten a rawn lut a keini tan pawh hei han ti vak theih loh chin kha a thleng ve thin a nih chu maw chuvang chuanin heart attack hi chu ngaihthah lo ila kan inrinhlelh chuan ih hospital pan vat a treatment lak vat hi a pawimawh em em a ni tih kha thingtlangah pawh ni se khawpuiah pawh ni se ih kan han sawi duh a umm kha ah kha kha ni deuh mai se la chhan chu kan inkawm rei tawh a ah a pawimawh tur ang chu kan sawi zo tawhin ka hria a. A lawmthu kan sawi duh a hei nangni zawna te min rawn kal chilh a maw ih hun hlu tak sengin min han kawm a ka lawm a inchunga lawmthu ka rawn sawi duh a tichuanin vawiin kal tlang hianin hei ih ka haw thawhna hospital a kan hotute hnenah te pawh hian lawmthu ka rawn sawi duh a hetiang platform tha te khawl tha te min arrange sak a ih. Kan thiam, kan thiam a chu thiam a lo ni mai se la thiam ber tum a awm thei lo a, thiam lo ber pawh a awm thei lo a, mahse kan theih chin chin a, kan kan tih ve theihna platform tha te, khawl tha te min siam sak avang, min provide sak avangin lawmthu ka rawn sawi duh a. Tin ka thawhpui te ho pawh maw, vawiin hian milestone tam tak hi kan lo achieve ve tawh a nih chu maw, kan milestone achieve hi a tam ve lutuk a, Mizoram a kan tih ang apiang hi chu ih Hei a vawikhatna hi a ni ve deuh thin a nih chu maw kan milestone hei lungpawp thawm ang chi te pawh hi Mizoram ah na phawm ngai lo ta valve thlak kha chu chu hran lo in sela tin complex deuh deuh lung zai ngai tam tak hei sawi vek sen lo pawh hi Mizoram vawikhatna hi kan ti hnem ve a nih chu khatiang tam tak kha ka ka naute leh kan thawh hona avang te a ni tih ka hria a chungah pawh lawmthu ka sawi duh a chuan. Enge ka chhungte min support na zawng zawng ah ka chhungte ka nupui leh fanau te nu leh pa te maw heng kal tlang hian an an bulah pawh lawmthu han sawi na remchang pawh i awm bik thin lo maw zan chhung family program cancel rap rap chang hi tam khawp mai a maw khatiang zawng zawng a min hriatthiam na te an dawh theih na te min support na te vang pawh khan lawmthu kan han sawi ni sela. Vawiinah hei Pu MS-a, Doctor MS-a kan kawm te hi kan lawm hle mai a, sawi tak ang khan ani hi Cardiology lamah chuan Super Specialist Mizo ina kan neih pahnihna a ni a. Tin, thil dang dangah te pawh hianin ama sawi tak ang khanin sul hnu hi ani hi chu a ngah tawh em em a. Kan sawi zau lo mai zawk pawh niin ka hria a, interventional cardiologist chungchang angah te pawh khanin Mizo ah hi chuanin a hmasa ber anga sawi theihna te pawh hi thil thenkhat ah hi chuan a awmin ka hria a, amaherawh chu kha lam kha kan sawi zau ta vak lo a ni mai a, vawiinah ani ang Mizoramin kan nei hi kan lawm em em a, amah nan sawi a kha Kohhran leh khawtlangah te pawh thahnem kan ngai thei lo tih te pawh sawi a, amaherawh chu ih Mizoram mipui te hian kan hrethiam viau ang ka ring a, khatiang lamah kha chuan Mizo mipuite tan hian an hlu a, anmahni hnathawhna zawnah mipui tana malsawmna tam tak an lo thlen tawhna a te vawiinah pawhin lawmthu kan sawi a, tin Zoram mipuite tan hianin malsawmna ni zel tur pawhin Zonetin vawiinah hian duhsakna kan hlan leh bawk a ni tih kha a tawpna kan sawi duh a, thlirtu zawng zawng te pawh ni lo hlawkpui ngei kan beisei a ni, kan lawm e. Labour, Employment, Skill Development and Entrepreneurship leh State Department hmalakna te hi mipui tan a tangkai a, hman tangkai nghal mai theih te an ni. Leh State Department hian mipuiina an chhawr nghal mai theih tur scheme hrang hrang an kalpui zinga hlawm lian te hi lo bel chiang ila. Mizoram Building and Other Construction Workers Welfare Board, MBOCWWB, hi construction work leh a kaihhnawih kum khata ni sawmkaw chin thawkte tana hamthatna hrang hrang dawn theihna a ni a. Member ni tura inziah luh nan hian registration fee cheng 25 leh monthly contribution kum khat atan cheng 120 pek a ngai a, kum thum thleng registration hi tih lawk theih a ni. Membership fee hi kum tina tih nun zel ngai a ni bawk. MBOCWWB member te tan hian hamthatna tam tak buatsaih a ni a. Hmeichhia member ni te tan nau neih lawmpuina cheng 10,000 an la thei a, hei hian nau pahnih neih thlengin a huam a ni. Member kum 60 a tlin hunah thlatin pension cheng 1,000 an la thei ang. Pension la thei tur hian kum thum tal member nih a ngai bawk. Member nupui pasal nei te tan inneih lawmpuina cheng 10,000 thleng dawn theihna a ni a, an fate pahnih inneih lawmpuina pawh cheng 10,000 thleng lak theih a ni bawk. MBOCWWB member te hian an fate zirna atan an zirna milin tanpuina an la thei bawk a ni. MPEX portal hi hna zawng lai leh hna nei mek te tana inziah luh theihna online portal a ni a, hemi kaltlang hian mi engemaw zat in hna an hmu tawh a ni. Ishram, He portal hi mahni kut ke a eizawng unorganized worker ten hamthatna an dawn theihna tura siam a ni a. Common Service Centre, CSC, kaltlanga inziah luh tur a ni a. He Ishram portal ah hian mi singruk sanga chuang lai an inziak lut tawh a ni. Ishram portal a inziak lut te hi kum 60 an tlin hunah thlatin pension cheng 3000 an la thei ang a. Accident avanga ramtui lei loa an awm a nih chuan PMSBY atangin Cheng 200 thleng an dawng thei ang. Skill Development hrang hrang leh State Department hnuaiah hian kalpui mek a ni a, Long Term Training hi Government ITI ah kalpui a ni bawk. ITI hi Aizawl, Lunglei leh Siaha ah te leh State Department hnuaiah hian a awm a, thiamthil hrang hrang zirna hmunpui a ni. Short Term Training pawh scheme hrang hrang hnuaiah kalpui mek a ni. Trade 120 chuangah training hi kalpui mek zel a ni bawk. Le State Department hian Skill Development Training buatsaihna avangin Mizoram leh ram pawn, foreign, te thlengin thalai tam takin hna an lo hmu tawh bawk a ni. Employee State Insurance Corporation, ESIC, hi Private hnuaia hnathawk ten hamthatna an dawn theih nan Indian sorkarin Employee State Insurance Act, 1948 hmanga a siam a ni. He scheme hnuaiah hian sumdawnna hmun hrang hrang, hotel, thingpui dawr, chanchinbu chhutna, cinema hall, zirna in, dawr, damdawi in te leh a dang te, Mi sawm aia tlem lo hnathawktu awmna te an inziak lut thei a ni. ESIC a inziak lut te hian hamthatna tam tak an dawng thei a, a thlawna damlo enkawl thlengin he hamthatna hian a huam tel a ni. Heng scheme hrang hrang kan sawi te bakah hian LESDE Department hian scheme tha tak tak a kalpui mek zel a, hriatchian duh leh zawhfiah duh nei te kan awm a nih chuan LESDE Office, Meneco ah hian office hun chhungin zawhfiah theih reng an ni e. Sangte, in in entir ve mi? Aw, hei i thianpa hi doctor ten zai ngai mai thei an tia, a lo serious ve deuh tawh a. Damdawiin in pan vat lo mi? In enkawlna senso hi ni, amah hi inthlahrung thin a. Keini nitin a inhlawhfa thin tan Mizoram Building and Others Construction Workers Welfare Board a kan inziah luh hian. Hamthatna tam tak a awm asin. Membership fee pawisa tlem kan pe ve a, damloh nikhua leh tawhsual tawhpalh nikhuain hamthatna tam tak a awm asin. Chutiang te lo awm ani maw kan lo hre ve ngai reng reng hleinem, kan pa chu ka lo hrilh ve nge. Damlo leh chetsual tawhpalh a hamthatna awm te, member chu chetsual vang emaw, natna khirh tak tawka damdawiin a dah luh anih chuan a luhni atanga chhiarin nitin cheng sangkhat zel a dawng thei ang. A dawn zawng zawng hian kum khat chungin cheng sing nga a pel tur a ni lo. Natna khirh khan chi hrang hrang vei member te an inenkawlna senso atan cheng nuai khat pek thei a ni. Hei hi one time payment tur niin hemi bakah hian medical benefit, board in a kalpui pangai pawh a tel thei ang. Damdawiin chhuah atanga thlaruk chhungin dil tur a ni. Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana, PMMVY, scheme hi i lo hre tawh em? PMMVY hi naupai leh naupawmte tana hamthatna a ni a, cheng sang ruk thleng dawn theihna a ni. PMMVY in a tum ber chu nu ten nau an pai laia an hriselna ngaih pawimawh leh naute hrisel taka neih hi a ni. PMMVY hamthatna dawng thei turin Aganwadi Centre hnai berah lo inziak lut la. Hrisel taka nau i paia him taka i neih theih nan PMMVY hi lo hmelhriat ve rawh.